Ka nu ka hmuh leh veleh chipchiar takin ka zawt tawh ngei ang ka ti rilru a. Englai mah a min lawm ngai lo tu hi Mason aiin ka ring ta zawk. Nupui a lo nei reng te hi mak ka ti khawp mai. Ka nu ai pawn Matthew hian a hriat chian ka ring zawk. Forced Marriage Bung sawmpahnihna Ziaktu Angel Pops Matthews POV Duh tawk rawh. A no ken lai ka phih thlak sak rualin phelh phungin min en. Dar sawm a pel tawh. Ka nupui ka bia a. Casualty lam an buai deuh a, ka pui tiin dawt ka sawi phah. Irene hian thil in a thul duh si lo a, a thiannu mang angin min rawn bia a. Hetiang hi ka hmuh dan chu ni mai. A thiannu in luah Irene buaipuiin ka la awm mek. I nupui hi ka hua. Ni lo, ka ten. Fiah mang loin a ti ban charh. Min kawk a, a thu nghet hlei thei lo. Ka thlang che. In inah min hruai haw mai rawh. Innei tawh mai ang. Min kuah thuak thuak a, ka in ve lo avangin a thil inrim chu chhia ka ti leh zual. Emma lo chu nupui dang neih tumna ka nei tawh tlat lo. Ka thinlung in let but hi chhan ka hrilhfiah thiam lo. A nungchang hian min hneh ni berin ka hria. Matthew, min nei ngam lo mi? I nupui chu rei lo te chiah nei tum kha. A tap lek lek tawh leh nghal. Hetianga awm hian ka lainat tho. Min dem thei lovang. Rei tak ka kawp tawh a, ka thian tha ber a ni bawk. Ka thian tha ber ni chhunzawm zel turin ka duh a. Emma thianghlimna rawng taka ka tihchhiat chak atang khan Irene hi ka nupui turah ka dah ve tawh ngai lo. Sakhuana ka ngai pawimawh teh chiam lo va, ka tawngtai lohna pawh rei tawh. Chuti chung chuan tihluihna hmanga ka tihchhiat vek tawh hnu hmeichhe nun nem tak hi hreawm tuar turin ka hnutchhiah thei lo. Mason vang mai maiin khatiang khan ka che leh nghal. Ka thinrimna cho chhuak lo sela chuan khatiang kha ka ti bik lovang. A laka thil pawi ber ka tih hnuah pawh ka bulah thlamuang taka mu in a la nui thei a, tihnat leh ka hlau em em tawh zawk a nih hi. A lan danah Irene-i a pha lo, a chhungril thatna hian min hneh a ni ber. Matthew, tih pa min nghen leh chuan ka harh chhuak zawk. Ka lo inngaihtuah leh veng veng tawh a nih hi. Ka nupui chauh ka ngaihtuah leh nghal. Ka phatsan miah lo a nia. Mipa ka nia. Ka ta ni tura zungbun ka bun tir tawh chu nghet takin ka vuan mai tur a ni. Ka thlang che. Zan dangah heti ngaih awm leh nih chuan ka rawn hruai tawh lovang che. I va sual sawt ve. Ka then vang che kha mi. Ka thinrim thut a, ka then mai mai che a nih kha. Ka inchhir leh tawh. Tih paha insiam remin min kuah leh tawh. Inthen a tha zawk. Nupui ka nei tawh a, engtikah mah kan innei thei lovang. Tiin bung hmukin ka chhang a, Irene-i chuan min nawr lui ngam tho vang. Min then thei lovang, inthen ka duh lo hrim hrim. I nupui hi lawm i then zawk tur chu. I hmeichhiat pui chu keiin ka lainat ai nasa i lainat zawk ka ring a. Ka hlimna zawng zawng min lak bo saktu hmeichhia hi ka lainat ngai lovang. Emma chi a ni lo, kei pawh ka tel ve. Ka nupui huat chuan min haw ve rawh. Ka hmangaih che ti sep chungin ka awmah a hmai a phum a. Ka nupui ni tura ka lo duh ber thin a ni. Kei pawn ka hmangaih, ka hmangaih takzet a ni. Mahse, mipa leh hmeichhia inkara hmangaihna ang hi chu awm tawh lo. Irene hi ka kawppui anga en leh ka tum pawn ka nupui hian min dang tlat tawh. Nep ka inti khawp mai. Irene chu ka unau nu ang leh ka thian angin ka la hmangaih tho. Fiona, Irene thiannu mu tawh chu lo tho lehin kan bulah a rawn thu ve. Irene ang cardiologist ve tho a ni a. Kan hospital a thawk a ni. I nupui kha Ethan nen hian phir tiraw? Ni e, tih sup pahin Irene-i chu ka tung tho va, a rui telh telh emaw tih mai tur a ni. A thle ngawih ngawih tawh a, a sam a hnawk nuaih bawk. Muhil rawh se, a pawi lo. I rawn thlen hma khan a tap char char a, ka thlem thei loin ka rawn be tawp mai che a nih kha. A nat zia ka hriat pui a, ka khawngaih khawp mai. Mahse, Irene chu tuar chhel a, a tuar chhuak mai ang. A na tawh sa chu na sela, midang tih nat belh tawh suh. I nupui ka sawi na nih chu. Tih pahin intur bang la awm chu ban a, a inthlit ve nghal zat. Ethana hi ka hre em em a, i nupui hi ka hre chiang ve lem lo a, a chanchin sawi ho lah chuan a fel zia ngawt an sawi a, a tih laiin Irene-i rum ṭuah ṭuah a, Fiona chuan a lo nuih hak hak. A thlit lai a inzawh hnuah sikret a ṭan leh a, fa in neih hnu phei chuan Irene hi intihbuai tir miah suh, I nun hlui chu liam tir rawh. I hmeichhe lo hmangaih thin vanga i fate fahrah phal reng reng suh, a ti leh a, ka hriat hnu vek. Helai hmun atanga chhuah vat hi ka chak ber tawh. Ka haw san mai ang, a tlai dawn tlat. Pa ber lehna hun tawh lo i ti deuh mi? Tia min fiam pahin min en a, ka rilru ang tho a pu ang. Kan khawngaih ve ve in ka ring. I nupui chuan zan khat chauh chu hrethiam thei ang che, hetah riahpui mai rawh. A thei lo, ka chhang rang kher mai. Ka nu nen an inhmuh chungchang pawh min hrilh chak tawhin ka ring. Thu tha tak tak min hrilh hnuah ka nupui riah chhuahsan turin min ti leh a, he nu pawh hi mak riau chang a nei. A nih leh nghak harh rawh, a muhil a harh hunah zawng buai nasa dawn che a, mut ka kham lo ang, ka mutsan ang cheu. Sikret a nawr hlum a, ka lo dan hlau ni awm takin mu turin a kal zui nghal. Ka nghak vang vang a, tih harh tumin ka phe vat vat reng bawk. A zawi lutuk a zia hnuah, Haw ang, tih hmuk pahin kaihthawh ka tum a, a duh thak lo leh nghal. Ka haw san dawn che, tiin ka vau tawh. Ka dawh theihna pawh tlem ve tial tial, ka chau bawk nen chawlh hahdam ka chak ve tawh. A harh deuh hun ka nghah chhung nen dar hnih ri leh dawn tawh. I nun rawng hle mai, thinrim takin a ti leh a, min melh ram ram bawk. I men peih tawh kha, tho rawh. Darkar chan ve chiah awm leh ang. Min zui dawn ngei riak dawn. Sana ka en sek tawh. Ka thu rei bawk a, ka taksa na thum tawh bawk. Ka haw san duh tak tak dawn tih hria in hreh deuhin a tho a, a pai chhat chhat a, ka lo dawm vat. Ka nupui ka bum a, inthiam lohna in min ei zo lo chauh tawh. Car ah ka thut tir a, seat belt ka hren tir leh hnuah ka lut ve chauh. Ka hren tir loh chuan amah nghet lo em a, kan khawtlai mai mai. Fiona te in atanga hruai chhuah chhung pawh rei, ka haw thei chu ka thaw veng ve hawk thei. Kan tlan thawng a, a ni pawh zia mai ang chu. Ka ngai lutuk che hi ruih chhum hmawk hi ka chak ber thin. Ka nihna ka ngaipawimawh seng tawh lo. Ka then thei lo che. Inthen ka lo sawi kha tun thleng hian ka la inchhir. Khawngaihin inthen lo ang aw, a ti zuai raih a. Inthen chu thil tha ber a ni si a nih hi. Matthew, min then thei lovang, kan inhmangaih em kha, ti chungin ka dar a rawn vuan a. I ruih loh hunah sawi dun ang, ka ti nghut. Min then luih chuan i inchhir khawp ang. Ngawih ka chuh a, ka tlan chak viau thung. Inthlen vat a hahchawl ve tawh ka duh. Nilengin ka vir buai a. Ka nu pawh hmuh hman ve ka duh tehlul nen ka hmu thei ta lo va, zinga ka chhuak zing lamah bawk ka haw le nih hi. Ka then vang che danglam i nih chuan ngaihdam ka dil che. Tumah ngaihdam ka dil ngai lo a, mahse min ngaidam rawh. A ṭah aw leh ṭuau tawh, a ṭah hmain thlenpui vat teh ang. Ka haw lo che a, Lemchan pawh ka duh lo. Ka nupui anga mi tha hi ka tih nat chuan dam chhungin ka inchhir tawh ang. Hriatthiam i tum dawn nia, ka ti a. A rui em a, a hrethiam rih kher lo vang. A der chiah that chhuah tur i nih kha, ka hrethiam chuang lo, ka then chuang lo vang che. Chhuk rawh. Mak tih hmel zeta min en laiin seat belt ka phelh sak a. Ka khalh chak bawk a, kan thleng hma ngei mai. Kan thleng, ka ti a. Pawna ka chhuah peih tawh loh vangin a thutna lamah kun pheiin ka hawn sak a. A room thleng a thla ngai em lo ang chu. Car atanga chhuk hnua in lama pan chu tang teuhin ka thlir reng. A kal pai deuh laih laih lai chuan chhuk ka tum ut ut thin a. Ka insum hram hram. Ka lainat a, inthen hi harsa ka la ti. Ka naupan lai atang tawh a ka nuna hmeichhe awm chhun ni thin a ni. Emma aiin a buk rit zawk chang a awm a, Emma ka huat em em laia Irene-i nena kan awm dun chang pawhin Emma laka ka inthiam lohna bawkin ka thlen thui loh nan min dang thin. Emma ah hian ka rilru pe tawh mai la, Irene hi ka thlahthlam tawp thei chuang lo. Min mamawh chuan ka tlanchhiat san thei lo a ni. A luh fel hnuah ka inkhalh chhuak a. Kei aia mipa tha tawng vat turin ka duhsak. Irene hian hreawm a tih chuan kei pawn ka la tuar ve tlat. Irene kalsan hi thil awlsam a ni lo. Ka nupui hi ka hmangaihin ka hre lo na a, ka ngaina tak zet tih erawh ka chiang. Irene ka hmangaih a, Emma ka hmangaih lo a, ka ngaina ringawt chunga ka ngaihtuah reng mai hi mak ka inti. Irene thian ringawt lo anga ka entirh laia ka awm ang mai khan tunah hian ka awm. Inchhungah thawm dim takin ka lut a. Ka nupui chuan min lo hau hrep mah se ka ngawi reng ang, ka ti rilru rauh rauh. A muthil tawh takin tiin kawngkhar pawh ka hawng dim hle. Ka bih dek dek a, a thim em vangin ka hmu thei lo. Light ka on ngam tawh lo avangin phone ka ti eng a, sofa ka thawmhnaw hak tur a lo dah ka hmuh chuan ka nui suk a. Ka lawm rualin inthiam lohna ka nei leh. Kan inneih hlima Emma ka huatna chhan thin kha. Amah avanga inthiam lohna ka nei ziah khan min ti thinrim thin. Min la nuih tir ang tih ka ring ngai lo. Ka thawmhnaw hak tur a lo dah chu la in bathroom ah ka lut a. Ka inbual harh hnu chuan ka chau pawh zia ve deuh. Irene-i pawh tha em ang chu. Ka inbual zawh hnuah ka nupuiin min lo dah chhuah sak chu ka ha a. Parda ka nawr kau a, thla eng a lo luh chuan a nuam tawk chiah. Emma muhil tawh tih harh hlau tak chungin khumah ka lawn kai a, a en deuh tawh vangin a hmel pawh ka hmu chiang thei ta. Thlamuang taka muhil chungin a thaw ri sek sek a, Mason thusawi awi a khatiang a rawng taka ka che kha pawi ka ti. Irene-i duh angin that chhuah der a, min rin hnua fa neihpui ringawt kha ka tum thin dan a ni. That ka chhuah a. Ka bula hlim leh thlamuang taka awm chinah kha chuan lem ka chang kha ka inchhir leh a, min hneh tur khan hun a duh rei lo. Ka rin loh deuhin rei lo te chhung khan ka nupui ringawt hi ka ngaihtuah a, Irene-i nen kan inhauh phah fo va, min then ta hial a. Min then hnu phei chuan ka nupui hi ka ngaihven leh zual a, lem channa mai mai kha tih tak takna a inthlak a. Huatna ka duhna in a thlak thleng thawk bawk. A tirah khan ka pawm duh lo va, awlsam taka ka ngainat mai kha ka ring ngai lo. Mason khan Mafela hmeichhe kawp mai mai chu a ngaihnep zia leh amah pawhin a awmpui thu min nuihsawh tak chungin a sawi a. Emma ka zah vanga ka insum ve hram hram laia khatianga min nuihzat kha ka thinrim a. Rawng takin ka nupui lakah ka che a. A thianghlim tih ka hriat phei kha chuan keimah ngei pawh ka inngaidam thei lo. Ka thil tih sual vangin ka ngaihven leh zual a, min chhuahsan daih ka rin laiin ka bulah a la awm reng a, min ring zui leh mai a. A rilru thianghlim tak hi tih nat sak leh ka hlau em em tawh zawk. Bum leh ka tum tawh lo. Irene-i nena ka buk tawn reng thin thei tih tawp ka duh. Ka tana hmeichhe hlu tak an ni ve ve. An hlut dan erawh a inang lo. Puan ka sin that tir leh laiin a rawn che tual tual a, a harh dawna ka hriat vangin ka mu tha a, ka muhil der nghal. Insawifiah ngaihna ka hre dawn lo em a. Hei, i chet char char kha. Tho phang aw pawr taka tih chuan ka nui chhuak ta hawk a. I rawn haw na rei tawh em? Rei lo, thleng deuh chiah. Nga ti em em nge? Casualty rawn kal an tam viau a mi? Dawt ka sawi zel a ngaih hmel. Tu thusawi pawh ring vek zel a, an bum reng mai dawn a nih hi. Aw, zanin bak a ni tawh lovang. A reh leh vang vang. A muhil emaw tiin a lam hawiin ka inlet a. Min lo en reng. Muhil leh rawh, tih pahin ka kuah a. Thil ei ve reng chunga cher tial tial hi mak ka ti. Natna nei lo angin a insawi tlat mai bawk si. Ice cream ka ei chak, a ti sep a. A tawng vai ti dawn ila meng fiah fu mai sia. I dam lo ang, naktukah. Leisa awm em? Fridge ah ka zuk en lawk ang. Thaw a tum uaih laiin ka lo vuan bet a. Ka zuk en ang, ka ti hmuk a. Ka tlai vanga thupha chawina ni mai rawh se. Ka hahchawl ve hman lo erawh ka ning tan. Ka mu ve thei dawn chauh emaw ka tih laiin ka tho leh nghal a nih hi. Ka mit a thip rum a, ka lu a na ut ut bawk. A harh tawh bawk a. Thawm dim a ngai tawh lo. Mut leh vat ka duh ber vangin step ah ka tlan thla a. Hmeichhia hi chu hahthlak chang an tam dawn a nih hi. Ka nu hian zing dar thum velah ice cream a ei ve chak thin angem tih thlengin ka ngaihtuah. Irene-i khan a ei chak ngai lova, a duh miah lo zawk. Fridge ka hawng rawk rawk a, ice cream a awm miah lo. Ka thupa chawina tur ber a nia sin. Pi Sangi nen ice cream kan lawm vak lo bawk a, awm lo awm reng pawh a ni. Ice cream aia ei tir tur zawngin ka en kual a, ka hmu mai lo. Ka harh chhuak thut. Nui suk chungin tui vawt ka la a, hei hian ice cream aia awh zo ber ang. Phur takin room ah ka tlan chho a, inchhungah ka tlan kual fua fua a ni ber. Nurse ho in min hmu se mak an ti ang chu. Thupha ka chawi dan hau tak emai. Khumah a lo thu fel than a, tui bottle pek pahin ice cream a awm lo a, tui vawt ka rawn la. Ice cream alawm ka duh. Ka rawn haw hma te khan sawi ta che. Ka chau, ka mu dawn. Tih nghut pahin khumah ka lawn a, puan ka ban zui zat. Tui hi a thlum ve hleinem. Chini thlum mai rawh. Ka mut rualin puanin ka inkhuh nghal. Ka haw tlai vanga min hrem a tumna nih chuan a hlawhchham ang. Zing dar thum vela ice cream ngen tlat te chu naupang pawh ni tawh lo. Insut hrai hrai ri ka hriat takah chuan ka inkhuhna ka kev a. Ka nupui chu a thut ngai lo la thu reng chungin a tap. Ka luhlul chhuahin ka inkhuh lui leh. Tha taka hnathawk leh tur chuan tlem tal ka mut a ngai. Tihsual tlem te ka neih vaih chuan a pawi dawn. Enthlak reng ka ni. A tap rei peih lovang. A tap ka hmuh khat tawh nen a chhel ve viau tawhin ka lo hria a. Ice cream vang mai maiin a tap leh nghal. Ka mu lui thei ngang lo. Ka inkhuhna ka keu leh ta nge nge. Tunlai a dam loh hmel thei em a, na te hi lo nei zawk emaw ni? Nai neih chuan sawi rawh, ka ti hmuk a, muthilh vat ka duh. A hmaia mittui luanna vel ni ngei tur a ni, a tuai puat puat a. Ka chau viau a nia Emma. Min la chhang duh chuang lo. A banah ka ban dek dek a, a la sawn vat. Lo kal rawh, mu ang. Zingah fridge khat vekin ka lei ang che, ka ti ta ringawt. Ice cream ka ei chak emai, a ti leh a, min hnaih duh der lo. Zingah ka lei ang che ka tih chu, muttui aw. Inkhuh leh ka tum laiin ka puan a man bet a, thinrim zetin ka lo rum nghut. A tawk em a? Ka tih vin thak lai chuan ri dekin min lo en, a hmui hnuai lam a pet a, A ṭah leh mai ka hlau. A awm lo chu ei chak lo mai rawh. A duh lo chung mu turin ka pawt lui. Lei dawn pawh ni ila, eng dawr mah inhawng tawh lovang. Muhil lai ei chak lo mai ang. A chala ka fawh reng lai pawn min lo nem sawn. A zia thlak nasa khawp mai. Dam lohna eng emaw chu nei chiang ang. Kan inneih hlim ang kha chu la ni se room hranah ka inkalh hnan hmak ta ve ang. Mitchhing nghet tlat chungin ka ei chak a la ti tho va, a hriat loh ah ka nui, ka lei sak teuh ang. Thawm ri rek rek rengah ka harh a, rei tak chhung chu ka hre lo der. Hospital a kal i ngaih kha tia min rawn sawi nawk nawk chuan ka thu chhuak hlawl a, sana ka en nghal. Min va kai tho har ve. I harh har zawk a nih kha. Ice cream chu ka lei ang che. A ngai lo. Tia nuih ver ver pahin ice cream a rawn lek chhuak a, a insiam peih vek tawh bawk. Kan intifai veng e, ka rualin i kal dawn nia. Ka tih lai pawhin min en miah loin ice cream chiang ngaihtuah. Tunlai hian a danglam tak zet a nih hi. Ka ngaihsak tak deuh vangin a pangchang ni maiah ka ngai. Ka intihfai ve hnuah ka hak tur a lo dah chhuak leh thlap a, ka tihchhiat vek lai kha ka ngaihtuah kir leh thin. Hetianga la ti duh hi mi mak tak a ni. Min hip em em tu a ni bawk. Vantirhkoh ang maia thianghlim hi tina leh duh tur khawpa huaisenna ka nei tawh lo. Hmanhmawh rawh, kan tlai mai ang. Hun bi neia duty ka nih hi. Ka kaihthawh lai che khan tho ve vat mai ta che. Ti buan buan chungin ka insiam min pui a, ice cream lah a dah thla phal der lo. Ice cream i ngen rei em a nih kha. Min leisak chuang hleinem. A tum zui bar leh nghal. A duty hlana lo lei turin Pi Sangi hrilh a ngai a nih hi. I dam lo miah lo maw? I danglam riau mai. Teuh lo mai. Ka tha vek ka tih chu min zawt ngun lutuk a ninawm tawh. A tih hmuk hnuah bathroom ah min luhsan a, A ngaihna hre lo takin ka dar ka san ak ringawt. Thla tina hmeichhe buaina ang hi a nei a nih ka ring ber tawh. An mu te inthlak ngun theih em hi. Ka mut tlem vang nge ka lu a na ngut ngut leh nghal. Ka chal ka hmet leh thin a, awmzia nei chuang lo. Emma lah bathroom ah a la awm tlat leh nghal a. Damdawi dil ka duh viau asin. Bawm a dah rem rum ho ka en kual a, ka hmu mai lo nen, a na ngut ngut bawk si. Zan rei tak thleng chu Irene-i ngei pawh ni se ka buaipui tawh lo vang. Khum bula drawer dah ka hawng diat diat a, chhawng thumna ka hawn a ka thil hmuh chu la kangin ka en chiang nghal. Drawer pawh khar loin ka ding chhuak a, ka luna ka hre chang tawh lo. Ka thil hmuh chu mak ti takin ka en ngut ngut ringawt. Ka thin phu a rang a, tih hmasak ber tur ka hre lo. Matthew, i la inpeih na nge? I mak chen chen lutuk. A hmai bul set a ultrasound result chu ka dah a, a ding khawng awtin ka hre mai. Emma, hei hi enge awmzia? I lo rai reng a maw? Emma's POV, Matthew-a thil ken lai chu rang taka ka pawh thlak sak hnuah ka hnung lamah ka thuk ru ta daih a, hlauhnain ka khat tlat tawh. Ka thinphu a rang vek a, ka lum pup pup a, ka vai ruai bawk. Aw, nau ka pai. Ka aw ri chhuak chang chang chauh a, a hre chiang viau tho a ni tih a awm danah a lang. A meng buai nuai a, khumah a thu zawi nghal hnawk. I fa ngei a ni bawk, hlau chung chungin ka ti leh a, min ring lo a nih chuan ka insawi fiah tam lo ang tiin rilru ka siam nghal. Thu lian tak i zep a, engvang nge? a ti sup a, a aw chuan ngaihno bei viau lo mah se a thinrim loh zia ka hmu thei, rilru na ang mah zawk. I pawm duhin ka ring lo a, tih pa hma zawna ka din rualin min lo kuah thlawp a, khuma thu nih vangin ka awmah a hmai a phum a, rei tak chhung chu ka lungphu ngaithlain che miah loin a awm reng. Inthen hial a duh turah ka lo ngai leh hmanhmawh tawh. Ka tihpalh a ni, a tih phei chuan hlauhna in min man nasa leh zual. Inthiar fihlim a tum mai ang tih ka hlau a ni. I chunga that ka chhuah ngai loh vanga zep i ni ngei ang. Innghahna tlak ka nih loh vangin thupha ka chawi. A tih leh pawn ka la ngawi reng a, a hahdam nana sawi ber tur ka hre lo. Mason nen kan inzui ngun si a, a fa a nih a rin loh ka rin rum rum laiin Ice cream i la duh em? Tih pahin a nui zui hak a, min la kuah bet reng tho. I pawm tihna em ni? Ka hlauh ang hi thleng lo ang tiraw? Ka tih chuan ka ring che em a, keimah ka inrin aia nasain ka lawm lutuk chu ka hnuk a ulh teuh mai. Ka ṭah belh thar ta riau te hi naute vang vek a ni. Ka ice cream ngen te kha ka zak ve teh mai a nia. Ka mizia dik tak a hre chiang tawh a ni ngei ang. Thu tam pawh min zawt tawh loin min ring nghal a, ka rinawmzia a hria nih ngei dawn hi. A sam karah ka kut ka rawlh lut a, ka kut lehlamin ka kuah ve bawk a, thil rit tak min delh tlat thin tu kha lak bo a ni ta. Ka zang huai mai. Ka lawm e Emma, a ti leh sup a. Ka naupai thu a hria hi awm dan tur ber pawh a la hre lo a nih hi. Ka chet dan ten awm tak vang a thleng a nia, i duh chuan i paih daih thei reng sia. Tiin ka thil lo tum thin a sawi a, paih ka tum tih ka sawi ve duh der lo. Ka sawi ve chuan min rinna tlem sawt palh ang. Tual ka that ngam hleinem. Kal teh ang, kan tlai lutuk ang. Sawi dun lehna hun kan la nga alawm. Aih, ka la ngai che. Naupang aw deuh a tih chuan ner nung chungin ka beng chawrh a, fiamthu mai mah a ni se ka lawm em em tho. Nitin ka rualin kal ziah tawh rawh, chhun lam i duty hunah pawh ka office ah i duty hma i awm thei. Tih pahin a thutna atangin a tho a, a kal mai dawn emaw ka tih laiin min hnaih hrut a, ka lo rinruk ang ngeiin ka hmui a fawp leh a, keipawn ka chhang let rang viau. Kan hun hman dun zawng zawng hi chhinchhiah tlak ni vek se ka duh vang a ni. Ka lang le, Pearl. A mi koh dan avang chuan ka thle ha a, tawng chhuak lo mah ila hriat thiam ka ring. Chhung lam leh pawn lamah hian i mawi em a. A thusawi chuan min tih zah ve deuh avangin ka beng leh biang vel a lum pap pap a, ka biang a tai hlar thei hial ang. Khati khan min ko kher a suh. Ti hlar chungin ka biang ka dawm a, engvanga naupang ang mai a awm thin nge maw ka nih le? A nih leh wifey, min rawn hnaih leh hrut chungin uang deuh min en pain a mit hmul a san ak a, a banah ka lo chum a, a nui hawk thung. Inhnuai pana step a kan chhuk lai pawhin min dawm bet reng. A hriat chhuah hma zawng pawn ka che sual lo a. Tunah min veng run tawh. A awm dan hi mah pawh ang lo zawk. Choka atanga chawhmeh rim lo chhuak mawlh hi ka ning thin. Han sawisel dawn lahin a siamtu ka zah ve tho si. Kal vat teh ang, ka ti leh ringawt a, ka luak chhuak ut ut chu ka la insum hram hram. Engmai la ei lo. Ka ei peih lo, ka lang. Ka hmui ka hup nghal chawt a, ka tawng leh vaih chuan ka luak a ni mai. Ni dang ang chu ni se chhuan lam siamin bathroom ah ka lut leh ang a, engkim a hriat tawh hnu hi chuan inthup a tul tawh lo na chungin a hriat a han luak bawrh bawrh chu ka inthlahrung deuh. Ni dang aiin i rawn chhuk tlai, Rawng ka bawl zo vek tawh. Pi Sangin a rawn tih takah chuan choka lam min pan pui a, ka insum thei tawh ngang lo. Ka nem sawn rawk rawk a, bathroom lamah ka tlan dawr dawr. Kawngkhar pawh khar hman loin ka luak leh bawrh bawrh tawh. Ka va ning tawh em? I tha em? Pui ngai em? Ka hnung zangah a chul a, ka luak ai luak ve ngawt thei a nih loh chuan min puih theih na nei lo. A kut awl lam zawka ka sam hui kiangin ka chal a dawm a, mahnia tawrh ngawt ai chuan a zia daih zawk. Rai lai hian ngaihtheih miah loh thil kan lo nei vek a nih dawn hi. Hnai kal lui pe ang maw? Ka intihfai lai pawn min zawt reng a, damlo viau turah min ngai a ni ngei ang. Kei e, khatiang a ho lutuk. Kal vat ila ni mai. Ka tih nawn leh chuan min hnial tawh bik lo. Min hnial leh pawh ni se ka kalsan tho vang. Car a rawn thut luh ve rualin, Awih mai har ka la ti, a rawn ti tha leh a. Hlauhna bawkin min man leh. A inngaihtuah chiang ang a, a fa ni theiin a hre leh lo aniang tih chenin ka ngaihtuah. Result kha hmu chiang viau lo ila chuan min hrilh mah la ka awih kher lo vang. Chuvang chuan alawm ka hrilh ngam miah loh che. I lo pawm lo kual vel tur kha ka ngaihtuah thleng pha vek. Tih chhum hmuk pahin pawn lam ka thlir daih. Ani chuan ho viau angin a ngai ang a, kei ve thung chu ka thinrim em em thung. Engkim a chiang vek tawh a, rawn sawi chhuah leh pawh ngai tawh lo. Matthews POV. Thu dik tak ni si, lawm avanga awih theih miah loh hi awm ve chawk. Tum burin pawn lam a thlir a, a inkuangkuah fel than bawk. Naute a paih lo zawk hi mak ka ti. A chunga thil lawmawm lo tak thleng hriat chhuah tir rengtu tur a ni a, chuti chung chuan a la pawm thlap tho a. Tawngkam thiam tak chu ni la lawm thu ka sawi vul chuk ta ve ang. Ka ngaihsak leh zual anga. Ka nupui leh naute hi ka veng him tlat bawk ang. A naupai thu ka hrilh ngam loh khawpa ka awm ringawt pawh ka inchhir a, ka lo inhawn tak tak loh zia ka hre chhuak. Ka hnaah ka buai mawp mawp a, inchhungah buaina tam bawk nen ka nupuiin hnamhnawih tir loh hram tumin keimahin ka bei a. Ka nupuiin thuruk lian tak, lawmawm tak si a lo nei reng a ni tih ka lo hre miah lo. Ka ngaihsak viau tawh emaw ka tih pawh ka lo la ngaihsak tawk lo chu a nih hi. I duty tlang dawn nge thil kan ei phawt dawn? Debbie bulah ka ei dawn. Min la en duh chuang lo. A zia a thlak thut thut a, ka hrethiam vek. Dawhtheihna zir nan a tha phianin ka ring. Sawlaiah sawn ice cream an zuar teuh asin. Tih pahin kawng sir ice cream dawr ka kawk a, ka ei chak lo, a la ti hmuk tho. Pi Sangi kha lei khawl turin ka hrilh tawh bawk a, zanrei ice cream lei tura chhuah ngaih loh ka beisei. I dul kha la puar miah lo tiraw? ka ti dek dek a. Thla thum chial a nih hi, mahni a tawrh phei chuan thla thum pawh rei, a puar la hun loh hi, a ti ṭek hlar mai. A thinrim chhan ka hre der lo leh nghal. Engin ngei lung ti awi lo a? Engkim hian a ti tawi tak a, a hlim chhawna ka tuarpui thei lo chu pawi ka ti khawp mai. Garage ah ka tlan lut a, ka din rualin min chhuksan nghal bawk. A tih ziah dan a nia mak ka ti tawh hran lo. Chhuk ve ka tum laiin ka phone a nghawr det det a, tunlai chu ka phone en ka phur teh chiam lo thin. Ka hlauh ang ngeiin ka pu ngei a ni bawk. Phur lo tak chungin ka beng bulah ka dah a. Ka pu, tiin nem takin ka ko tho. Tunah inah rawn kal nghal rawh, a rawn ti a. Uat ka la round lo a, damlo ka en fel phawt anga ka rawn kal dawn nia. Tunah ka tih chuan tunah rawn kal la ni mai. I hna kha chu mei zawn thawh tir mai rawh. Min rawn hmu vat rawh. Thinrim takin seat lehlamah ka phone ka theh phei a. Mipuiin min sawisel theihna tur ngawt a ngaihtuah leh tawh nih hi. Ka tih tur ka tih that lo a sawisel tu ka ngah poh leh Mason atan chance a tha ve zel bawk. Chutiang chu thlen tir ka tum bik lo. In lama sawi tur chu damlo te aiin an pawimawh lo zawk daih ang. Ka pu in min kohna ngai pawimawh duh lovin damlo te bulah ka kal hmasa a, enkual chhung te chu rei hleinem. Damlo ka tlawh kual apiang te chu awmpuitu ten min nghahhlelh tawh zia an lo sawi rualin an harsatna neih te an lo sawi sap sap a. Test result thenkhat enkual chhung leh test ngai awm te hrilh leh chhung chu rei zek. Rin aiin an lo tam daih a. Kan khawl a chhia nih loh chuan pawn lama tih ngai lovin hospital ah hian a tih vek thei a. Kan hospital hi a changtlung ve tawh. Ka pa chiah in min pui thin a. Ka pa min puih bak hi chu ka thawh rim vang liau liau a nih vang hian midang kut a hlan ka phal lo. Ka theih chhung chu ven him tlat ka tum a. He hospital hlutna hre ve miah lo tu kut a hlan mai ka tum lo. Uat ka round zo duty room a ka luh leh chuan Ethan ka hmu hlawl. A unau nu ka tih nat hlau a min vo reng thin tu kha a ni. Thungai bak dawn ka inbeisei lo. I office a inkawm lawk ang, a ti bung nghut a. A chhuak zui daih chu ka zui chhuak ve nghal mai. Hetianga awm hi ka hmuh ngai la nih loh vangin pawimawh tak sawi tur a nei a nih ka ring. Office chhungah inhmatawnin kan thu a, a sawi hmain tui a in hmasa leh te te a, ka pu hmuh ka la ngaih vangin ka hmanhmawh ru khawp mai. Irene-i hnen atangin hospital chungchang hi ka lo hria a, hetianga buai nuaih chuan thawktu ho an insawn chhuak vek ang tih hlauhawm khawp mai, a ti a. Eng thil nge sawi? ka tih chuan. Damlo i enkawl thin ho hi Mason a kutah an awm tawh. Hospital kai hruaitu hi Mason a ni tawh, a ti ta a. Ka thu hriat awi awm loh zet avang chuan ka nui chhuak hawk. Eng thil chiah nge tih an tum le? Forced Marriage, Bung 13na, Ziaktu, Angel Pops. A hmasain, hei studio lampang a awl lova, room lamah kan record leh dawn a ni. Chhak leh thlangah insain min hual vel a, thawm riva pawh tam deuh mai thei. Ngaihthlak loh ai chuan a ngaihthlak theih tawk tawk chuan a tha ngai leh phawt mai ang aw. Ar khuang te pawn rawn inchhawn leh thluai thluai mai thei e. Matthew, kei pawn ka thu hriat kha ka awih lo. Dam lo na tak tak hi Mason a kutan awm a nih chuan in hming che fo ang. Hospital hi ngai ang hian a kal reng thei miah lovang. I awm dan en chuan ka thusawi hi lo la hre bik lo a ang khawp mai. Chingfel ang che. Chumi sawi tur chuan ka rawn hmu che. Buaipui laklawh ka nei a, ka kal ang e, a ti a, a che vel pawh ka lo ngaihven tawh lo. Mahni chi in ngaihtuah, zan rei lama intihhlimna ngaina tak leh min tihchhiat tum rantu kutah he hospital hi awm hauh lovang. Ka coat ka hlip sawk sawk a, Ka pu ka hmuh ngei a ngai. He thil hi an pahnihan remruat a ni ngei ang. Hospital a hmingchhiat chuan kei chauh ni lo. Ka pu leh ka pa pawn hmingchhe tel ve ang. Ka pu hi haw viau mah ila, min haw chung chunga min enkawl seilen vang pawh hian a hmingchhiat ka duh lo. Ka pu hmu tura ka kal hmain Emma duty naah ka lut hmasa leh phawt. Dawhkan bawiin a lo awm zawi hniang a. Debbie a phe vat vat thung. A bulah thuin ka kai tho va, phelh phangin min lo en ho ringawt. Thil i ei tawh em? Aw, Debbie nen kan ei. Ka pu hmu turin kal ka tum a, thlah hmasak i duh em? Duh lo. Ka duty la zo lo. Mi pawh an rai ve tho va, an duty char char tho. Nep deuh anga awm ka duh bik lo. Ka hahchawlh lai rawn hmu mai mai a nih hi, a lo ti leh zat zat tawh. Ka lo let hun min lo nghak dawn nge? Debbie ka inthlah tir dawn, ka sawi zawh hma hmain a lo ti a. Zinga a luak bawrh bawrh ka hmuh hnu phei kha chuan ka ngaihtuah riau. Luhai ten a tlu ang a, thil pawi zawk a thlen ka hlau a ni. Ka pu ka hmuh zawhah ka rawn haw tlang dawn nia, fimkhur rawh aw, tiin ka chah leh hram. I pu chuan a hmu duh dawn che em ni? a ti ha a, min lawm loh zia hre chiang ve tawh reng a ni. Min ko a, min nghakhlel tawh viau zawk ang. Kalpui duh em? Nangmah in i hmu ngam ang maw? A ti a. Ngam e, ka pu lawm. Damin ka rawn let leh em em ang. Ka ti fiamthu ve na a, a nui a za teh chiam lo. I pu hmuh kha rilru natna mai mai a nih zel dawn chuan hmu lo mai la. Chanchin ka rawn hrilh dawn che nia. Ka kal lui tur chu phal lo ni awm takin min en a, indona kal tur ang mai ka ni. I nu leh pa te an awm ve ngem? Awm ang, hmuh zawk a ni mai. Ka rawn haw hma ang. Midang an awm ve vangin ka kuah thuak ringawt a, a ngaih tha lo viau mah se ka kalsan ta tho. Inchhung ka lut a, nidang ang bawkin a reh leh vek tawh. Ka nu ka au a, he inchhunga ka hmuh chak awm chhun a ni. Vawi nga vel lai ka koh hnuah chuan choka atangin a rawn tlan chhuak a, min hmu chiah chu au chul chungin min kuah nghal chuk chuk bawk. I dam tha em? I nupui a tha em? Awm ho ve thei la tha tur a nia tiraw? Ti mawlh mawlh chungin apron a hlip a, ka nu bula ka awm chak em em lai pawh min then hrangtu chu ka pu bawk a ni. Ka pu in min ko a, ka tih chuan a meng kawk a, a hlauhthawn hmel viau bawk. Eng thilah nge i va hlim hmel si ve? I pui hmuh dawn chuan i tap lo chauh thin kha ni sia. Ka nuin min hriat chian em avang chuan ka lo nui suk a, zingkarah chanchin lawmawm tak ka hria a, ka pu pawh hlau thei loin min siam a nih hi. Ka nupui leh ka fa insiam mek hian chakna min pe niin ka hria. Nu, chanchin lawmawm ka nei a, i thi dang lo ang tih min tiam phawt la ka hrilh dawn che nia. Ka thi dang lo ang, hospital chungchang a ni chiang. I pu tana hriat nuam tur rawn ken i nei em ni? Tiin beiseina sang tak nei chungin min zawt a, ka lu ka thing a, ka pu hi chu engtikah mah ka ti lawm ve lo vang. Ka nupuiin nau pai a, midang zawng aia hrilh hmasak ber ka duh kha a ni. Harsatna tam tak min paltlangpuitu hian kan chhungkua thil lawmawm thleng hi hre hmasa ber se ka duh. I ti tak tak em ni? Teh reng mai, hre hmasa ber la ka duh a. Ka inrin hmain min kuah a, a insut zui hliam hliam bawk. Ka va lawm tak em, enkawl hrang che aw. I nupui leh i fa hi i neih chhun tur te an nih hi, i mal thei si. Ka awmpui thei si lo che a, hlim zel tawh rawh aw. Nun hlui sawi chhuak tawh suh ka nu, ka mal tawh lo va, ka thil lo tawn tawh te kha chu theihnghilh vek tawh rawh, ka ti na a, kei ngei pawh hian ka la hre vek tho chu nih hi. I pu chu han hmu la, a sawi duh ang apiang han ngaihthlak sak phawt mai teh. A lawmawm lam hi chu i pu hmuh zawhah intihthawven nan kan sawi leh zawk dawn nia, a tih pahin a mittui a hru a. Ka nu a ṭah vang nge ka pu ka hmu hreh thar leh riau mai. A room bul thlengin ka hruai ang che, tih leh ka ban a kai a rual a, ka naupan lai a rawn lang leh uar uar mai. Ka puin min koh ve apiangin ka nuin min hruai thlap loh chuan ka kal ngam ngai lo. I nau nupui leh fanu pawh tlai an lo thleng ang. Baby te nufa maw? Ka ti hu a, a lu lo buk nghat nghat pahin a sam a hui chho a, a mit a la sen ram mai. Engti turin nge an rawn kal? Baby a chawl a, an rawn kal zawk dawn aniang. Naute hmu turin ka rawn kal leh dawn nia, Emma pawh ka rawn hruai ang. Kan titi chhungin ka pu awmna kan lo thleng reng tawh. Nangmah a luh tir che hi nuam lo ka la ti reng. Min ngaihtuah suh, hospital chungchang a nih ka ring. Kawngkhar ka kik a, lo lut rawh a tih rualin ka nuin hlauthawng takin ka ban a ṭham chawi a. A lu a thing mat mat bawk. Ka thihna tur ka pan ang main alawm i awm le? Ka ti hluk a, ka pu hmuh vat a, haw leh ka duh ber tawh. Ka lo zuk chhuk ang e, a tawng ka hre ngam lo, a ti a, min kalsan chu ka thaw huai. Ka nu ber a hlauhthawn viau chuan hlauhna ka nei ve, Emma lah in min hlauhthawn pui tawh bawk. Ka pu i lo dam em? Dawhkan hma a lo thu a. Dawhkanah chuan lehkhabu a inchhawp leh teuh tawh. Thu rawh, ram hma ka tih pahin a hma zawn a chair a kawk a, rang takin ka thu ve nghal. I nupuiin nau pai niin ka lo hria a. Engtin? Ka ti hman chiah a, ngawi rih tura min duh zia lantir nan ka hma zawnah a kut a rawn phar a. Irene hi hmangaih bawk a, i duh chuan i nei thei ang, a ti ta a. He putar hi a duh duh a rorel a tum ringawt. Ka duh lo chungin Emma min neih tir a, thil dangah chuan min ti lui tawh lo vang. Ka nupui hi ka then dawn lo, ka ti nghut a, a thinrim khawp mai. Baby naute dah turin a rawn kal a, Mason nen an inthen dawn, a ti a. Mason te nupa an inthen vanga ka nupui ka then ve na chhan tur ka hre lo. Ka ti hrawk a, an fanu kum thum mi lek an rap thlak khawp mai. Emma hi Mafela nupui tur a ni, a tih chuan, Ka nupui a ni tawh a, ka ta a ni tawh. Emma hi hrehawm tawrh tir reng reng suh. Thip ramin min melh a, hlauhna ka nei tawh lo. Kan nupa hi a duh duh a thunun tur kan ni lo. Irene-i neihna hun ka siam sak che hi bawhpelh ang maw? a ti leh a. Ka hrilh nawn leh ang che, ka nupui hi ka then dawn lo, ka fa nen hian ka veng him tlat ang. Elsen deuhin min nuih khum a, dawhkan hnuai lamah ka inhum ruh ve tlat bawk. Ka pu hi kut thlak mai duh chang ka nei thin. Ka thu a ngaihawm lo anih chuan hospital ah hian i aiawhin Mason ka dah ang, a tih chuan hospital hi ka rah ve phal tawh dawn lo mah la, ka nupui leh ka fa hi ka kaltir dawn chuang lo. Luhlul takin ka la ti ve. Hospital hi ka dam chhan a ni ka ti thin. Ka tha leh zung leh ka thiamna ka hman tamna ber hmun a ni. Mahse, Emma leh naute hi thil dang aiin ka thlang lo thei lo a ni. Hrep tak che hian khawvelah hian i neih tur thil a awm ve lo. Mason hian Emma a duh ve tih hria em? A ti leh khur khur a. Engkimah Mason te unau vek. Ka pu. Ka nupui hi duh duai chin phar tur a ni lo. Bungrua a ni lo a, mihring zingah pawh tha ber a nih hi. Kan boruak tha lai mek hi khawngaihin min tihchhiat sak suh, tiin khawngaih ka dil a. Min ngaihsak lo deuhin dawhkana paper awm a keu kual a, ka pu tupa ka ni kher hi a pawi a nih hi. Nau hi a chhiat emaw? A ti tla nih chuan inthen hi awlsam deuhin ka ring, a tih chuan. I nun rawng hle mai, ka ti sup a. Emma nena kan inthen a duh chhan hi ka hre lo va, keimah vanga Mason-a mualphona tur thup a tum leh pawh ni mai thei e. Eng pawh tih tum se naute leh ka nupui hi ka thlah lo vang. Thil pawi a thlen hma hian ka thu awih la that ka ring, a ti a. Engvang nge? Ka nun tihchhiat hi enge nawm em em na? Ka hlim dawn chauh a, min ti chhe leh zel a nih hi. Ka thusawi tawp lamah chuan ka au ni ber tawh. Zalenna hun ka siam sak che a nih hi. Naute chu tih tlak loh pawn a pian ve leh in la mai dawn nia. Keini nge i nupui leh naute la piang lo hi thlan zawk. Dam dapa tih ve leh ka thutna atangin ka tho va. Duhthlan theihna min pe bawk a, ani hi chu ka thlang miah lovang. Nang ang em chuan ka nun rawng ve lo ka pu. Ka nupui leh fa hi thil dang aiin ka thlang zawk. Ka duhthlanna i hre tawh bawk a, a dang zawng chu i kut a awm rawh se, ka ti ve ta a. Mafela kha i nun rawn ve tho vang a that i ni lo em ni? Ka chhuah dawn laia thusawi avang chuan ka ding leh chawt a. Mafela kha amah leh amah a intihlum. Kan inhaw hle thin tih ka pawm. That tur em a nun rawng erawh ka ni lo, tiin ka chhang a. Ka thui zawm loh chuan i nun hi nuam hauh lo ang. A tih tak zia hriat chuan a zam awm rum rum thei hial. Mahse, tunah chuan dam chhan tur ka nei tawh. Ka fa lo piang tur tan hian pa nih tling taka awm ka duh a ni. Harsatna min thlen dawn a nih pawn keimah chauh min bei rawh. Ka nupui leh ka fa lo piang tur hi chu buaina ah hnuk lut ve suh. Ngen ngawl takin ka ti leh a, min ngai pawimawh lo takin thil dang min tihsan leh tawh. Ka pu, chhungkua ka din dawn mek a, harsatna min siam loin min fuih zawk rawh, ka han tih chuan Tihsual lian tak ka nei a, Emma hi neih tir lo tur che ka nia, ka tupa thih phah leh nghal. A tih lai chuan rang takin, Ka that lo, ka lo ti vat. Tu pawn tha a nih loh zia an hre chiang, a hmu hmasa tuten an hre chiang hlei hlei ang. Ka hriat dan chuan i thah ngei a ni, a in turah damdawi chak tak i pawlh a ni, a ti bauh a. Ka pu in min huat leh zualna tur thil a ni. Ka that lo. Damdawi hmanga intihlum a ni ngei a, ka tha ni lo. Ka nupui neih ni a nia, biakinah leh inah ka awm nileng. Ka pu, ka that lo tak tak. Dawhkan vuanin ka ding a, ka that anga lo sawitu chu Mason bawk a nih ka ring. Ka thah loh zia chu kan inneih lai min dinpuitu Mama pawn a hriat ka ring. Room a Emma ka tih buai chhung rei lo te tih loh kha chu kan awm dun tluan thak. Englai mahin ka lawm ngai lo che. Ka tupa hming ila put vang cho police pawh hrilh lo ka ni. In hnam hnawih lo la chuan Mafela thih dan kha ka chhui tir ngei ang. An chhui chian poh leh mahni intihlum a ni tih an hre chiang leh zual ang. Ka ti nghut a. Min dawp vak mahse sawi tur mumal ka nei dawn chuang lo. Hospital hi kuta awm theih nan Irene hi nei rawh. Mafela chungchang kal kanin thil dang a sawi leh daih tawh. Ka fihlim tih a ni ngei pawh hian a hriat ka ring. Irene hi ka thian tha ber a ni a, chutiang a awm reng tur chuan ka duh. An chhungkua hian hospital tan pawisa tam tak pek an inhuam ngei ang a, lo pawm miah suh. Ka nupui leh ka fa hi pawisa thleng thei an ni lo. Ka tih lai mekin paper a hlawm a, min vawm nan a hmang zui zat bawk. A hmel a rum al a, tar chak vak tawh lo a ni chungin a thinrim chu ding chhuak ve hial. Ka sawi ang apiang chu i zawm mai tur a ni. Fa chuang leh nghal. Tangkaina tlem tal neih tum ang che. Ka thu thu a awm tur i nih hi. A tih khur khur laiin ka pa rawn lut hlauh. Ka pa hmel ka hmu chu ka thlamuang huai a. Naupang tak ni tawh lo mah ila ka pa chuan min hnem nan min kuah se ka ti. Ka pa lo lut lo sela chuan ka pu thusawi ka chhan let ngaihna pawh ka hre tawh lo. Matthew hi fa chuang a ni lo ka pa. Hospital hi Matthew a kut a awm tur a ni. Mafela khan doctor nih chakna a nei ngai lo a. Mason lah hian hospital aia ngaih pawimawh dang anga Matthew thawh rim nei hai der miah suh, tiin fiah takin a hrilh fiah a. Ka pu chu chair ah thu thla lehin keimah chiah huat hmel takin min la melh tho. Ka thu zawm apiangin hospital hi an chang ang, a ti ban char a. Ka pa awm chuan a awki pawh hriat a nuam ta deuh. Matthew hi hun harsa siam sak tawh lo turin ka ngen che. Amah avang chauhin hospital hi a thang. Mason-a kutah hian dah chhin la, kum khat chhung pawn kan tla hniam hneh viau vang. Baby pawn a rawn then leh tak hi. Ka pa pawhin a ti ve a. Lo inthiar fihlim tha ka hriat vangin kawngkhar lam ka pan a. Ka chhuah dawn laia ka pu in Mafela thihna chungchang a sawi chhuah leh chu ka hre vuai vuai. Ka tha nih miau loh chuan police pawh pun se hlauhna chhan tur ka nei lo. In hnuai ka thlen thlak ruala ka hmuh hmasak ber chu hmeichhe naupang hlim taka tlan kual vel chu a ni. Ka rin aiin an lo thleng hma daih mai. Tlai lama lo thleng tur ang khan ka hre sia. Sandra, min la hria em? A tlan kual lai a ding chawt a. Nu leh pa tel lo a awm tur chuan a lainat awm khawp mai. Muang changin a lu a thing a, kum khat lai kan inhmu tawh lo va, min hre lo mah se a awm tho mai. Matthew, nangmai ni tak tak em? I va danglam ta ve, Matthew i ni maw? Tia au chul chungin Baby-in min rawn kuah a, ka thinrim chang pawh a min nawr lui ngam thintu kha a ni. Hmeichhe harh vang tak. Emma ang mai rilru tluang a ni. Ni e, kan va inhmu khat ve, chawlhin rawn hmang nge? tiin ka zawt a, an inthen tur thu ka lo hriat lawk tawh kha chu ka hai der. Sandra hi ka rawn dah a, kei chu ka let leh har lo vang. Ka let hmain i nupui pawh hmuh ve ngei ka duh khawp mai. Sandra hi a pa bula i dah ang maw? Aw, pa nih zir ve rawh se. A nun ho lutuk hi zia mahna. An rawn thlenna la rei lo bawk a, a la pawr ve phang mai. Sandra erawh naupang tha za rual a ni bawk a, a tlan kual leh par par tawh. Tlaiah chauh in rawn thleng turah ka ngai a, baby. Sofa ah thuin ka nu in tur min rawn pek ka in a, Emma ka ngaihtuah tawh khawp mai. Baby te an lo thleng zui bawk nen duangin ka hmanhmawh thei lo a ni. Ka nu hi ka rawn tih der a nih kha. Ka nu melh ralh pahin a nui ver ver a. Ka nu lahin, Mason hi engvanga then duh ngei nih? Sandra hi lainat awm emai, tiin a lo zawt daih thung. A nupui fanau a ngaihsak lo emai. Sandra pawn a ngai em em a, keimah min ngaihsak loh pawn a fanu tal hi chu ngaihsak tur a nia. Zan lama kan inbiak apiangin hmeichhia in min lo chhang ziah bawk a, then hlen ka tum lo, hrem ve rih ka duh, inzir ve rawh se, a ti a. Ka nu nen an nupa chungchang an sawi duh ka rin vangin haw tumin ka ding a, mak ti takin min en rual thawt leh nghal. Haw ka duh deuh. I let leh hmain Sandra hi rawn lenpui dawn nia, tiin Baby chu ka chah a. Car ka dahna thlengin ka nu nen chuan min thlah ta tho. Mason a haw tur nen kan inpel vuai a, ka nang hman lo chiah chiah. A fanu tal chu ngaihsak ve em ang chu. Ka pa kha ka nghak chhuak lo a, ka pu khan a hneh ve leh tawh ni maithei. Ka pa meuh pawhin a hlau em em reng chu nih hi. Emma's POV. Matthew hi ka pu nen an inhmu tang khan a zia dang deuh. Min hmuh loh hlekin min khawl reng a. Phone keng reng turin min chah bawk. Keimah a khawlaia kal chhuah phal bawk si lo. Ka pu nen lah hospital chungchang bak kan sawi lo a ti bawk si. Mason-a nupui leh a fanu a hmuh nghal thu a sawi leh tawp a. Min zawn chuk chuk zel chhan ka zawh lahin, Ka ngai che, a ti leh tawp a. A zia inthlak hi lawm tur nge hlauhthawn tur pawh ka hre lo. Ka chauh ngawih ngawih thin vang hian kar khat chiah chawlh ka dil a, chu pawh ka hmang zo tep tawh. Vawiin hian Mason-a nupui leh a fanu an rawn kal dawn niin a sawi a. Ka che chang peih rih chuang lo, khumah zawi deuhin ka la mu. I rawn chhuk peih em? Matthew-an a rawn tih chuan, I va rawn haw hma ve, ka lo ti hluai a. Thawh ka tum uai uai laiin ka bulah rawn kalin mi rawn kuai mu leh a. Tunlai phei chu a thawk rim a, a chau ve viau thinin ka ring. Baby te ka rawn lam kawi a, a ti a. Inleng neih chu ruk chuan ka peih lo. Ka chawlh chhung a zo tep tawh a, tibuaitu nei lo a awm ka duh nen. I chhuk peih rih loh chuan i muhil ka ti mai ang. Ka peih lo ka tih miah loh kha ka ti leh hlar tawh. Ka tum vang ni miah lo hian ka lo vin leh thin. Ka awm loh hlan khan naute nen in lo inhau em lo maw? Tih pahin beng kangin a nui suk a. A kut awl lamin ka sam a chul pah bawk. A la te lutuk a, buaina engmah la siam lo, tiin ka pum khawih pahin ka nui vur vur a. Ka lo paih daih ang tih ka hlau leh hnuhnawh. A pian hma tang ngawt pawh hian min tihlim em em tawh si a. Ka fapa chuan a nu va duat ve. Hmeichhia nge mipa nih pawi la hriat loh tawp kha aw. Mipa nih hi inring tawk taka tih chuan ka lo ner nang a. Kei chuan hmeichhia ni se ka ti. Ice cream ka ei chak reng a, hmeichhia ni ngei ang, tiin ṭan ka khawh ve tlat a. Lo chhuak vat vat se ka ti ngawt mai. Kan nupa hlimna belh chhahtu tur ber a ni. Kan naute hi chu nu leh pa karah hlim takin a sei lian thei ang tiraw? Tia zawh pahin ka en ha a. A thei ngei ang, hlauhawm a awm lo. A ti na a, amah a awm chang a muk taka inngaihtuah lai ka hmu leh thin. Nangmahin engmah tuar suh aw, ka awm ve hi aw, ka ti ta nge nge a. Chhawk theihna te ka lo nei ve mai thei asin. Ka la mai tan chhung chuan engpawh ka tuar thei ang, a ti a, ka chhang tawh lo na a, amah chiah tawrh tir ka tum bik chuang lo. Chhuk ila an khua lo har ang e, a tih takah chuan zawi viau mah ila phur takin ka tho thar a, Matthew a sawi chiah ka hria a, ka la hmu ve lo reng reng. Khum atanga ka chhuk tur ka inpal leh pek a, ka tlu tep nghe nghe. Matthew lo awm lo hlauh sela chuan ka tla daih ang. Fimkhur rawh, a ti sup a. Ka pheikhawk bun lai te chuan min lo vuan tung tawh. Zei lo te hi a, a tih leh chuan a nakah ka nghawk sawk a, a nui vur vur reng tho. Min vawn reng chuan i tel lo a awm ka thiam lo mai ang, ka ti uang a. Step ah pawh ka tluk hlavin min kuah a, min paw lo chauh tawh a nih hi. Ka duhthusam a nih chu. Ka nuih ri khak rualin naupang hlim taka khek ri kan hre zui nghal zat bawk. Nui reng chungin kan in en a. Ka naute pawh hi nakinah chuan thawm ngaihnawm tak tak chhuahin a la tlan kual ve ang a. Chutia ka sawi zawng ringawt pawh chuan ka mitthla vek thei. A hmel tur ka ngaihtuah thiam lo va, hmeichhia angin ka ngaihtuah. I naute a ni bik lo, naute hi chu kan inṭawm. Min chhun zawk tho ang. Ka tih hmuk hnuah ka tum zui bar a, naupang tlan kual vel kan hmaah tak rawn din chuan ka nui leh nghal. Min hmu ngai lo bawk a, min melh zeuh zeuh ngam chauh. Matthew zawk chuan a lo pawm vat a, Mason chuan fanu a lo nei hmel tha hle mai. Living room lama an inpawm phei chuan hnungah ka zui a, kan thawm hria in Mason-a nupui baby chuan nui sangin min lo hmachhawn a. Debbie sawi hmang kha chuan Mason-a nupui chu hnam dang a ni a, Baby erawh hi chu Mizo ngei a ni. Emma, i tha maw? Baby ka nia, ka hming chu i hre tawh mai thei, tia a kut a rawn dah chu lo vawn sak pahin ka pasal hnen atanga ka hriat tawh thu ka hrilh a. Ka thut ve rualin ka bulah Matthew pawh Sandra pawmin a rawn thu ve. Ka leinat khawp mai. Engtikah maw let i tum? ka tih chuan, Naktukah ka let ang. Emma, ka fanu hi min lo ngaihven sak rawh aw. Theih chu ni se pa bula ai chuan in bula kalsan hi ka duh zawk a, mahse ka pu in a rem ti dawn si lo a. A ti hnual raih a, a lungngaih hmel khawp mai. A pa puitlin i duh chuan a pa bula i awm tir chu tha zawk ang. Kan ngaihven reng thei tho alawm, ka ti na a, ka chiang lo khawp mai. Kan nupa ngei pawh hi duh hun hunah kan kal ngam lo chu nia. In ngaihven chuan ka lawm ngawt ang. Irene-i nen pawh kan inhmu a, ka chah tho bawk a, a tih lai chuan ka lo ip chawi a. Irene-i pawh engvang a hre vek nge mawn nih le? Baby lah chu thusawi pawi ti hmel pawh a pu lo. Ka ngaihtuahna hrethiam ni awm takin Matthew chuan ka mal chunga Sandra rawn nghah pahin, I pawm a duh tlat, naupang hian mi fel an ngaina a, a rawn ti sup a. A nui deuh bawk a, a fiamthu a nih ka ring. Sandra lah chu infiam chau deuh nge ka awmah a bei fel thlap a, a ngawi hle hle tawh. Mason hi then la pawi ka ti lo a, mahse, Sandra hi kalsan hreh lo em ni? Ka ti ta phawng a, keini la ka tih theih miah loh tur a ni. Then hlen ka tum lo, pa nihna hriat tir ka tum a nih hi. Sandra hi nu hrawn emaw, pa hrawn emaw pawh hrawn turin ka duh lo. Mason pawn a hmangaih a, a fanu vang pawh hian a insiam that ka beisei. A ti a, ka pawmpui chuang lo. Engkim hre sa nei a nia, tuar chhuak rat turin ka duh daih zawk. Anmahni chiah an inngaihtuah a, Sandra hi a tuartu tur ber a ni dawn si, ka ti rauh rauh a. Nu leh pa te thil tih sual naupang pawi sawi loin an tuar thin hi a pawi khawp mai. Chaw ei tura kan tih pawhin an duh miau si lo va. Thim thet thetah kan phal lo chungin an haw lui a, Sandra ka hmuh khan ka infuih sauh sauh. Ka fa hi a fahrah ve ka phal lo. A hma aiin thil ka ei thei deuh tawh a, Pi Sangi leh Matthew te an lawm khawp mai. Ka ei theih miah loh lai te khan kei aiin hrehawm an lo ti zawk emaw tih tur a ni. Luak chhuak ut ut ang kha ka la nei tho va, zawi ngawih ngawih chang ka nei bawk tih loh chu insawiselna em em ka nei lo a, ka lawm khawp mai. Nitin Matthew nen kan kal dun a, kan haw rual leh a, a hman tlai dawn a nih chuan ka lo haw san lui thin. Irene-i nen ka hmu dun zeuh zeuh a, thian ringawt an ni tawh tiin Matthew-a chuan a sawi a, Irene-i zawk chuan min nuihzat hmel viau thin. An inkara thil awm ka hriat chian hma chuan ka pasal rin tawp rih ka duh a, hrechiang hawt lo a thinrim bur bur chu a puitling zia lo emai ka ti deuh thin. Garage-a car a dah fel hnuah ka duty na thleng min thlah leh thin, tuna tih ang chiah hian ka dar a kuah tlat chung hian ward thleng min thlah thin a, ka thawhpui te pawn min fiam leh zeuh thin. Irene-i nen inkawp leh sela chuan hetianga tih ngam ka ring lo a, min ngaihsakna hi der mai mai a nih loh ka beisei tlat bawk. A tih ziah danin, I phone ak reng rawh, a ti leh a. A hmai bula ka dah kan zuai hnuah a hmuh laiin ka ak a. Phone hi a pawimawh ta em em mai a ni. Min ngaih vanga min biak reng a duh niin a sawi. A tha, min nghak la, ka rualin i haw dawn nia, a ti leh a. Nitin thu ngai reng min chah a. Ka nin viau chang pawn thu min la chah duh chuan a lawmawm tho alawm tiin ngawih ka chuh leh thin. Haw hma te ka chak ve a, min nghak rawi ti tlat zel sia, ka lo nghak leh mai che aniang chu. Lawm lo tak chungin ka lo chhang a, ka luhlul a chhuah ve chuan min au lawm lawm mah se ka hawsan hmak zel tho a nih kha. Khatiang ka mood inthlak kual vak hun lai kha ka pel tawh. A hma ai khan hriatthiamna pawh ka nei nasa leh zual zawkin ka hria. Fimkhur ang che aw, i thil ti piang min rawn hrilh la, step ah nangmahin kal suh aw. A thusawi apiang chu ka lo aw liam puat puat a, min ven him a tum nasa viau ah ka ngai mai. Inpal khut khut leh tluk khut khut ka hrat vang te pawh aniang. Nang pawh fimkhur la, hmeichhe bulah te khan awm tam lo la. Ka sawi zo uat chhunga rang taka tlan luh nghal mai ka tum chu. Engmaw? Tia nui hak chungin min pawt let leh a, ka duh aiin ka lo sawi thui leh tawh. Fimkhur rawh ka ti nih chu ka ti a, chuan a hmel en tumin ka dak vah a, uang deuha min lo en let ve in a mithmul a san ak a, a la nui deuh reng bawk. Lerh hi tha lo a, inveng rawh ka tihna nih chu ka ti nawi nuai a, ka tawng lai khan ka lei hi a ni lo lamah a inthlep kual pawp pawp in ka hria. Naute nen kha chuan ka ngam tawh lo cheu. Emma, pasal rinawm ka ni reng ang, a ti a, a nui a la za hle bawk. I hmelchhe emai, ka ti ringawt. Hmeichhe dangin tha min tih nen ward-ah ka lut anga, min lo en leh sup sup anga. A tih lai chuan a awmah ka chum a, nui hawk chungin min kuah nghal daih. Mipa dang i hmu piangin an hmel en loh tum ang che. Ngati maw? I en ngun deuh te hmel ang kha kan naute hian a pu daih palh ang, a ti a, a la fiam thu reng a niang. A thil sawi chu Matthew a sawi ve tur pawh ang lo zawk. Ka luh dawna ka ban ka vai laiin nui pahin a mit a siai a, lei ka chhuah vak hnuah ka tlan lut a, a nui ri erawh ka hre hman chiang khawp mai. Forced Marriage, Bungsawm palina, Ziaktu, Angel Pops. Debbie ka hmu lo a, a lo la thleng lo nge pawh ka hre lo. Mason-a hnena pek tur file a lo inchhawp nuai a. Heng te chu rawn lak ve mai tur a nia, tiin ka phun sep a. Nupui a lo nei reng tih ka hriat hnu leh a nupui ngei pawh ka hmuh ve tak hnu kha chuan kan inbe tlem. Min biak a tum pawn chhuan lam siamin ka kalsan a. Keimah zawk hian ka hel ngar ngar mai thin. A zah ka hlauh vang leh ka pasal nen unau an la nih ve bawk vangin a mimal nun ka zah sak a. Aman a sawi chhuah hma chu tiin Debbie bulah pawh ka la sawi chhuak lo. Chhungkaw thil lo sawi zuah zuah kha nuam ka ti lem lo bawk a. An inkawm nasa tho a, a la hrilh ve mai turah ka ngai. Damdawi ka sem kual a, pek nghal ngai ho ka pe kual nghal thuak thuak bawk a. Debbie awm lo chu ka buai ngei ang. A che rang a, a ti zung zung a, ka lo ring mah mah thin. Keimah tia ngaihchang hian ka buai leh thin. Mason chuan file a rawn lak hun ka lo ngaichang deuh reng a, Debbie message ka thawn teuh tawh bawk. Traffic jam ah a tang a nih ka ring. Midangin an hriat hma a rawn thlen vat a ngai. A tlai viau chuan an lawm hauh lovang. Darkar chanve ka nghah hnuah pawh Mason a rawn lang thei lo. File ho chu ka pawm khawm a, a office lamah thinrim takin ka kal hmawk hmawk a. Matthew kan doctor a nih lai khan a office ah thil zawng zawng pek vek a ngai ve ngai lo. Aman a rawn ti fel mai thin. Hetiang a hnatlin lo lutuk hi a pu lah hian hospital enkawl turin a duh em em mai chu nia. A hre chiang lo mai mai a nih hi. A office ka thleng a, kawngkhar pawh inkhar lo, parda a inzar phui em em ringawt a. Ka hnaih deuh hnuah phun ser ser ka hriat chuan ka tih ngai ni miah loin an tawng ngaihthlak tumin ka beng ka dawh hnai a. A reh leh duak tho sia, ka thawm an hria emaw ni ka ti hial. Irene-i nen an lo awm dun leh a nih ka ring a, Irene-i a awm ve chuan ka lut duh lo, a hmel ka hmuh ringawt pawhin ka hah. Parda sir lam ka keu dek dek a, a lo awmpui chu hriat tumin ka bih thla a, a nawm dan ka hmuh rual chuan ka mit ka chhing vat. An lo infawp a nih chu. Kawngkhar khar miah loin hospital ah leh nghal. Hmeichhia chu en chian tumin ka meng leh a, min hmu ve chuang lo bawk a, hriat chian ka duh. Nurse a ni a, a pian hmang vel te ka en chian chuan ka meng phar nghal awn awn mai. Mason-a awmpui chu tu dang ni loin ka thiannu Debbie ngei a ni. He mihring hian eng thil chiah nge beisei ni dawn le? Debbie, ka hriat tur tawk lekin ka phun sep a. Ka mit ngei pawh ka ring hlel hial. Hetiang mai a Mason a awmpui thei a nih ka ring ngai lo. An thawm a rin deuh hlek hnu chuan an rawn chhuak dawn a nih ringin ka file ken ang ang nen a ngai ngaiin ward lamah ka tlan let dawr dawr a. Ward chhung ka luh hnuah pawh ka chawl chuang lo. Damlo leh a awmpuitu ka tlan pelh tak te pawhin mak tiin min en zui ngei ang. Ka file ken lai dawhkanah ka nghat chawrh a. Ka awm dawmin thaw ka la a, thuleng vel chu ni se ka awih kher lo vang. Ka insiam rem thuai a, hna ka thaw ngai. Damlo thenkhat drip khai lai a zo va, thenkhat tan khai a hun ve leh chiah bawk. Chutiang vel buaipui chuan ka phe dawr dawr a, ka thil hmuh tak ka mitthla cham zui reng hi ka duh lo. Ka mitthla thil awm mek paih chhuah tum ran chungin duty awmnaah ka let a. Debbie a lo thu ran tawh. I rawn thlenna rei tawh em em a? A tih ziah danin a nui sang a, ka thil hmuh kha ka sawi chhuak leh zawk mai dawn em mawni tiin ka ngaihtuah a, min hrilh hun nghah tha ka ti tho bawk a, Mason hi hnaih lo turin ka duh bawk. Tlemin ka tlai deuh a, a hmel en ran chungin file ho hi Mason a hnen thleng tur a nia. Ka ti leh kher a, Mason tih lai chu ka lam fiah bik leh zual. A rawn kal mai ang, hengte chu rawn en ve ang chu. Ngaihsam fahranin min chhang a, min hrilh tur nei reng chungin sawi lo a thlangah ka ngai. A hna hi a ngaihsak lo mah mah. Hetiang a nih reng chuan a fak thintute hian an la sel zawk ngei ang. Tih hlak pahin file ho chu dawhkan sirah ka nawr phei a, ka ten zo vek tawhin ka hria. Huat round pawl a hun hleinem, Debbie chuan a ti a. A hun daih tawh, damlo hi chu ngaihsak tur a ni asin. Mason hi i ngaina lo sawt riau, a tih chuan, Nangin i ngaina ta lutuk mah mah nih hi, ka ti rilru nauh nauh a, pawi ka ti viau leh nghal. Ka duh aiin Mason hi ka hre chiang tawh. A hna ngaihsak turin ka duh mai a ni. Hospital hi nawmchenna hmun tur a ni lo, ka ti a. Matthew hian Irene-i buaipui laiin tuman an sawisel ngai lo. Doctor dang pawh ngaihzawng nei tam tak an awm, Debbie chuan a ti ta a. Chuti chu Mason nen hian an lo inngaizawng hman tihna em ni dawn? Matthew hian hna thulh khawpin ngaihsak dang a nei ngai lo. Chuan, engvanga Irene leh ngaihzawng chungchang sawi chhuak tel ngei nih? Mason hian hmeichhe ngaihsak fal bik a nei tihna em ni? Ka ti ve ta sak sak a. A tawng sualna lai pawh hre tawp nang, a hre mai thei bawk. Amah vanga Mason hi rawn tlai a ni miau a. In pa thla vang i hauhna ta hle mai maw? A lawmawm, nupa hlim takin nih zel ka duh ber, a ti a. Mason nena inkawpa ka ngaih vangin min duhsakna tawngkam te chu ka hmu lem vek tawh. A hnen atang khan thu neuh neuh, fahrah te te hre ve teuh tawhin ka ring. Kan hlim e, min duhsakna avang pawh khan ka lawm. Mason-a fanu Sandra hian min ti hlim phian bawk a. Debbie nui hmel chu mak tihna, thinrimna leh rinhlelhna ten a thlak thleng kual vel a, ka lo hmu ru reng. A hnenah hian ka la sawi lo miau a, tuna ka thil sawi a lo dawnsawn dan atang hian Mason-a hnen atang pawn a la hriat bik loh zia a lang. A nih chu, nangni pawn in neih ve tep tawh kha, in enkawl uluk la aw. A mitmeng a phelh phang a, ka khawngaih leh hnuhnawh. Mason hian a phu hlawl lo va, inthiar filim san vat se ka tih vang chauh a hrilh ka ni. Baby khan inthen hlen a duh lo bawk. Boruak in va neih rih hmel ve. Kan boruak chu lo rit bawk aniang, Matthew ka hmuh chuan ka harh kawk thei hialin ka hria. Amah hrim hrim chu zingkar lam ai pawh khan ka hmu thar leh zual a ni ber. Rai lai chuan awmdan a inthlak nasa thei em a, hei nupui chau thinrimna zawng kual vel lo beng daih ka tum a nih hi, Debbie chuan a lo ti a. Ni dangah pawh ni se lo chhan dan tur tho a ni. Dawt sawi leh lo pha kual vel a ni lo, fiamthu a tih thin dan a ni. Engei lo tih? Ka tih thak rualin a awm zawnah a ban pharin, Ka tlawm, a lo ti vat. A nui vur vur bawk a, a paper ken lai ka lo en daih a, a inziak erawh ka chhiar thei lo. Ka uang lo, tun ang hun ei lo kal ngai si lova. Nimin lama ICU atanga an rawn sawn chhuah ka rawn um zui. Khawngaih Mason. A hawi kual a, intithei tak chunga dak vahin Debbie lam ka hawi a, tunge hna ngaihsak zawk a hre ve tawh ang chu. Ka awmdan chu an lo hrethiam kher lo maithei, ka thil hmuh an hre ve lo va, Mason nena inhaw lo taka lo awm Debbie pawn ka hmu tih a hre hleinem. A rawn lang miah lo, a buai deuh a ni mahna. Ka ti hluai a, a thil tih hre chiangtu Debbie-in chhan a tum si lo a, ka rin thu ka sawi mai aniang chu. Ka rin ang chiin Matthew pawh lawm loh hmel kher mai. Damlohna tak tak kan nei ve reng a, a ngaihven tur chu nurse mai bakah an natna hre chiang a, damdawi hman tur hrilhtu tur an doctor te a ni. Uat a rawn kal hun tawh laia reh vang vang hi a dik lo bawk. A sana dik lo a ni lo maw? A ti hluk a, zawh bik pawh nei chuang lo. Debbie-in, Office-ah awm ve reng tawh ang, kan ko ange aw, a ti ve ta nge nge a. A ngai lo, ka va hmu mai ang. Min rawn en a, dam deuh zawkin, I duty zawhah min rawn hrilh dawn nia, ka nuin chaw ei turin min duh a, a ti a. Min rawn pah a ang mah zawk. Awle, kan kal dawn nia, Sandra pawh ka hmu chak, ka ti leh a, ka thian tha ber naupang hmanga tih hrehawm ka tum chu sual ka inti ang reng. Ka rawn lam ang che, indim la aw. Ka hnung a chul thuak a, Chumi hnuah Mason hmu tur chuan min kalsan a, an inbe tha dawn lo tih ka chiang sa khawp mai. Matthew hi a danglam tawh e. Irene nena an inkawp lai ang kha a ni tawh lo. Nau i pai vang nge a duat riau mai che. A tawng tam ve sawt bawk si. Biak a hrehawm tawh miah lo. Debbie chuan a lo ti chul a. Matthew danglamna chuan a tihhlim tak tak zia pawh hmuh theih. Mason nen inzawm nan lo nei a nih pawn ka thatna chiah duhtu ka thian tha kha la ni tho in ka hria. Pasal nei ve tawh la, neih peih awm loh khawpin i upa mai dawn, ka ti a. Ka duhzawng te hi nei a rem loh zel hmel sia. Ka chhungte hian nangmah ang hian midang nen min sawi remin ka duh lo chung pawh min nawr lui ve mai se tha ang, a ti duah a. A mipa duh thin chu Matthew hi nia, ka pasal a ni ta daih. Mason nen ka hmu dun leh a, fa lo nei leh bawk nen a awmzia ka hre ru reng. I sawi ziah kha, kan thatna tur chuan Pathian hian kan nat a phal, tiin ka hnem ve a. Duty dang hi kan ngaihsak em em ngai lo, kan pahnih hian kan inkawm mawlh mawlh a, kan inpawh ve em em thin bawk a. Tunah tak hi chuan zep then kan nei tawh ve ve. Pathian hian kan nat a phal a, kan han nat chiah hi chuan Pathian remruat hi pawm thiam a harsa leh a, a ti a, a dik ka ti ve tho mai. Keimah pawh khan ka hre chiang, Mason nen hian eng chen chiah nge an thlen tawh ang, ngaihtuah nan ti thui khawp mai. Ka thil tawn lungchhiat thlak tak tak vang khan tap chungin Pathian ka dem fo va, tunah chuan ka mittui a hul tawh a, Chhelna nasa tak ka neih belh. Van lam hawiin Pathian hnenah lawmthu ka sawi leh ringawt thin. Ka thil tawrh kha thlawn lo va, huaisenna leh chhelna te min zirtir duh vang a lo nia, ka ti a. Ka pasal inthlak danglam nasat zia ngaihtuah zawmin keimahin ka nui ver ver a. Pathian hian ka ṭah phal a, ka hlim pawh phal tho. Harsatna ka tawk leh anih pawn ka la hlim leh ang tiin ka inhnem theih tawh ka ring. Tlai tawkah Mason a rawn lang ve hlawl a, kan hma zawnah thuin Debbie zawk a nuih sang a, ka laka beidawng a, ka thiannuah a chuan tih pawhin a sawi thei ang. Debbie hmang tangkai lo hram se ka ti ngawt mai. File i va rawn ngaihven har ve ka tih chuan min rawn pe tura tirh mai theih tur kan chhawr tel a, rawn tir mai ta che. Thu nileng chunga hlawh lak tir tawp em ni tum? Min ti let a. Midang lo tir taila mualpho dan tur a hre lo. Nge nianga ka thiannu hi tih mualpho a duh zawk. Pawisawi loh hmel tak anga lang si hian a lo rapthlak em a nih hi. Ka rawn lam lo a nih chuan rawn dah tir tawh ang che. Nge nia, Emma mi fel chung chuang hian an hah hlauin a lo tir hreh leh tawh zawk. Min ti el nasa khawp mai. A ngeiawm a ni tawp. Keimahna lo kal hun nghak ang ka ti a nih kha, tiin Debbie a lo inrawlh a, ka ringhlel leh zual vek tawh. A that chu, kan monu hi ka fiam ve zawk a nih kha, a ti a, min la nuih zat zui reng tho. Doctor in ti ve tan chuan fiamthu thawh mai mai lo a dam lo ngaihven a tha zawkin ka ring, ka tih chuan, I pum kha ka hmu lian deuh. Vanduaina tur kha a rawn lang tan alawm. Mason! Debbie-in a lo ti tuar a, a hawi kual zui nghal bawk a, kei pawh chutiang tho chu. Vanneih thlak takin tuman min lo ngaihven lem lo. Duh tawk rawh, i hria maw? Tu fa mah hi vanduaina an ni lo a, an ni ngai lo bawk ang. Debbie chu a tawng ring tawh lo na a, a thinrim khawp mai. Kan chhungkua atanga nau piang chhuak apiang hi vanduai nan ni vek. A hringtunu hmangaihna chian dawng thin. A ti sup a. Keimah chauh chu nila sawi tur a ngah leh viau ang. Debbie a awm ve a. An chhungkaw chanchin chu a sawi tam lo mai a ni. Mahse kei chuan ka fa hian pa hmangaihna a dawng ve dawn tih ka chiang a ni. A pian hma atangin hmuh hlan a nghakhlel em a. A nu hnen atang baka dawn ngai miah loh, nu leh pa hmangaihna dawn tir a chak em em tawh. Meizan a ngaihdan hi ka fa lo piang tur hian a thlak thleng ngei ang. Min lo nghak rei em? A tih chuan lu thin pahin ka nui sei a. A office a luh aiin pawn lam a lo nghah ka duh zawk. Tu office ah mah ka lut duh tawh lo. Ka rilru tibuai turin ka hriat duh loh ka hriat phah thin a. Ka hmuh duh miah loh ka hmuh phah thin. Tunah chuan keimah chauh ka ni tawh lo. Naute hi tun atanga tha taka ka enkawl a, hmangaihna tam tak pek ngei ka duh. I nuamsam lo em ni? a ti leh a. An inpuia kal hi ka huphurh em em reng mai a nih hi. Ka tha, a kut ka vuan a, zawite a then chungin a thlamuan nan ka nui leh a. Tunah chuan ka hlauhna pawh nep tawh. Kan kut then reng chungin ka ti leh a, ka zam deuh hian ka kut a che sek zel hrim hrim. Hlauh khan awmzia nei lo, hlau miah lo beih let hian awmzia nei thui zawk. Kan inpui leh ka pu hian min ti hlau tawh lo a, ka nupui leh ka fa chan hi ka hlau ber tawh zawk, a ti a. Hospital ah la awm reng lo ila chuan ka kuah ngei ngei ang. Min haw thintu khan min chan a hlau tawh a, naute hian a pian hma atangin vanneihna min siam sak ta zawk a nih hi. A pa ngeiin min ngainat phah leh zual si a. An in kawtah kan ding dat a, infuih tawnna ni awm takin awmze nei deuhin kan in en a. Ka sam rawn chulin ka biangah dim tein a dawm leh a, ka chalah min fawp zui leh zat bawk. I lut hre nih chuan ka haw pui leh ang che. A mitmenga min ngaihsakna ka hmuh chuan ka pasal tan hian ka pawimawh ve em em tawh a ni tih ka hriat belh leh a. Ni lo ve, ka thup nasa viau chung pawha ka zam ziai hmuh theih chat tawhna hian min ti lawm ngei mai. Zam viau mah ila, i awm chuan ka hmachhawn vek thei, ka ti duah a. Gate chhungah car a rawn tlan luh leh tak avangin keipawh ka chhuk a. Ka pasalin a dah that chhung chu step bulah ka lo ding a, rawn tlan lut ve chu Mason ngei a ni tih ka hmu chiang ta. Ka zawnah rawn dingin glass a ti hniam a, rawn dak chhuakin thu tak deuhin, Debbie hnen atangin ka fanuin a tihhlim thin zia che ka lo hria a, a ti a. Ngai pawimawh awm lo fahranin ka dar ka lo san ak a, hmun dang ka hawisan ta daih. Hospital lamah hian ka mimal nun phawrh chhuah ka duh lo tih min lo hriatsak tawh dawn nia. Hmeichhia te infiam nana i hmang thin hi bansan la, i mimal nun chu hlim ang. Ka mimal nun ai mahin hospital ai pasal dinhmun a derthawng tawh zawk. Ngeiawm taka nuih hnuah glass a ti phui a, a thil sawi awmzia zawh chian tuma auh zui ka tum laiin Matthew a rawn thleng chawp chilh ve nghal a. Lawkin, Mason kha, tia phili ruai chungin um zui ka tum leh a, Matthew chuan min lo dawm betin, Tumah um lo la, tu thuhnuaiah mah awm suh. Hmangaihna lo chu kan chunga thuneitu an awm tur a ni lo, a ti nghut a. Hmangaihna maw? Ka tih chuan step-a pen chho tawh chu ka la din reng vangin a rawn hawi leh a. Mak ti viau duh suh. In hmangaih tawn tak chhungkaw neih chak tak hian a chhungkaw kaihruaitu tan hmangaihna a thlang ve a ni mai. A kut a rawn dah chhuah lo vawn pahin, Pathian a pawimawh zawk lo em ni? tiin ka la zawt tho. Pathian chu hmangaihna a ni lawm ni? Min zawt let ve leh a, sawifiah dan chiah ka thiam lo. Tawngtai te chin thar leh hunah a la hrethiam ve mai ang. Kei pawhin nitinin ka hrilh ve thei ang chu. Pathian hre lo chhungkua an awm ngai lo va, an tawpna hlim awm ngai hek lo. A nu! Hlimna vanga au khek tuar tuar leh tlan ri dat datin a zui zat. A ban te tak te phar hiang chunga ka lam pana Sandra lo tlan lai chuan ka lo thu hniam a. Chhungkaw buaina leh a nu leh pa inthen chungchang hre miah loin hlim takin a la nui thei a. Ka lainat lutuk chu ka bula lo thlen ruala ka lo pawm beh chiah chuan ka mittui hnam tawh sa chu a luang chhuak a. Sandra awmna lama min hliah turin Matthew kha lo thu ve nghal lo sela chuan midang ngaih ka ti tha lo ngei ang. A nu awm loh tak hnua kan inhmuh leh atangin Nu tiin min ko a, a tawng tam lutuk lo na a harh vang tak a ni reuh a, a ngainat awmin an lak hran chiah hian ka ngai zui vawng vawng thin. Min kuah ve dawn lo ami? A ban tawi te a ka nghawng la kuah reng chunga Matthew en pahin a lu a thing a, a nui ver ver bawk. A sam kir chiat hian a ti duhawm leh zual. Matthew tum der vel chu keimah bawkin lo hmu thei lo leh in a chalah ka nem a, tikhan awm vel suh, ka ti hmuk a, a nui a za kher mai. Naute kan neih hunah phei chuan min ten dawn a nih hi. Ten awm loh tawk lek a nau lawm dan a awm ve a, ka ti a, ka mittui luanna hnu vel a kuta min rawn tihfai sak pahin, Lut phei phawt ang, kha kha chu kan pahnih chauh a sawi chi, tih pahin Sandra a kawk a, a hrethiam ve awm tawp si lo. Sandra pawm mai ka tum chu ka pasal bawk chuan min lo dang leh tawh. A rit tawh si. Thutthleng pangaia thut hun ai duh lei pawm dawn nia, a ti leh bur tawh. Sandra duh lo chungin aman a pawm lui daih. Min rawn ban a, a kut lo vawn sakin an bulah ka kal a. Living room lamah kan inzui phei a, ka pu thlengin an lo thu thap leh nghal. Emma, i hrisel zel em? I thil ei a tui tawh em? Ka nuin a lo ti zung zung a, hun khirh lutuk pawh ti ziahawm deuh. Aw, ei thei tawh lutuk, kan hrisel. Tiin nuih sang pahin naute chanchin ka sawi tel a, Sandra pawh ka mal chungah thu leh vang tawh. Matthew, hna lampang a tluang em? Ka pu in a rawn ti ve leh a, ka pu awm hi chuan boruak a uap tlat zel. Tluang e, buaina a awm lo. Mason hian Delhi a let leh tum a, Sandra hi in awmpui rih thei ang em? Chumi sawi tur chuan ka rawn sawm tir cheu a. A tawng nem ve lutuk chu awi awm loh zawk. Thil lian tham tak min tih tir a duh vang a ni ngei ang. Baby pawh Delhi ah a awm a, hruai sela an inkar pawh an siam tha leh thei zawk ang, tiin Matthew-a'n a lo hnial a, ka ngaihdan ve chiah a ni. Thil siam that nana tangkai lo ber chu naupang an ni. Kan thutna lama rawn phei mek mai zawn chuan a rawn ti ve leh a, hetianga an inhnial hi alawm ka nin em em thin. In fanu hi in ngaihsak lo, a puitlin hunah a la haw mai ang cheu. A nu ngei pawhin a ngaihsak loh chuan ka ngaihsakna chhan tur ka hre bik lo. Nun rawng, tiin ka lo phun sap a. An hre pha vek a ni ngei ang, min en thap mai. Mason chuan a nui hmel ngeiawm tak la pu reng chungin, Mo fel tak kan nei a, a hna bansan pawn a enkawl duang chu, a ti leh a, ka lo run ngei mai. Ka pu in, Ni e, Emma hian nau a pai tho bawk a, chawlh hahdam paina tha viau ang chu, tia rawn tui hnih leh phei chuan an khum phiar phiar ka chak a, ka hlauhna in min insum tir zawk. Dam lo chung pawhin hna ngai pawimawhin a thawk lui a, Sandra vang ngawtin kan bansan tir thei lo ang, Matthew chuan a lo ti a. Sandra hian min ngaina ve thei mang lo a, i nupui lo hi chu awmpui thei an awm lo, ka nu leh zel pawn a ti ve leh tawh. Sandra ka en a, amah duh loin puitling zawk ten kan inhnawn kual reng chu hrethiam loin a tawng apiang a en kual zak zak a. Ka lainat khawp mai. Emma, i tlawm ngai thei mai angem? A tih chuan, Mason hian hruai rawh se. Luhlul takin ka lo ti ve leh a. Hna bansan a ngaih phei chuan ka tlawm ngai duh bik lo. Sandra hi i awmpui duh lo a nih chuan hospital-ah i thawk zawm thei lo ang. Ka pa! Matthew chuan a rawn ti vin thak a. Ka pa hi tawng tlem tak, midangte thusawi hnial ngai mang lo chi a ni a. A thusawi kha tu tan pawh awi harin ka ring. Sandra i enkawl a nih chuan nau i neih zawhah naute lak hran theih hunah i duh lei thawk leh dawn nia. Thil harsa a ni lo. Sandra hian i bul tluk a nuam tihna a nei lo. A pa ngei ai pawn a ngaina che a, i hnial thei lo ang. A thusawi chu a lam fihin a nghet char a. Hnial ngam an awm pawh ka rin loh laiin Matthew bawkin, Emma hi in zah lo hlawm khawp mai. Engah nge in ngaih? Emma ai ropui viau ah in ngai em ni? A la ti khur khur a, khap tumin a rukin a kawrah ka pawt a, ka pa leh ka pu an thinrim hmel nasa tawh mai bawk nen thil pawi zawk a thlen ka hlau. I nupui chu kan fanu ve tho a ni. Kan ngam tlak a, buaina kan tawk a, min pui turin kan ngen a nih kha, ka pa in a ti a. I fanu chu a hna atanga ban tirin nau i awm tir ang maw? He pa fanu leh nghal hi vin taka ti chungin Mason a kawk a, Mason-a chu lo la nui thei. A hmaiah tak ben pawp ka chak khawp mai. I thu lak dan kha dik lo, i unaupa fanu chu tih tur dang an neih chhung chu i lo enkawl mai tur a ni. Ka pa pawn a awki a san ve tawh. Ka nu chu mang ang takin ka en a, keimah ang thoin a chi ai ve tih ka hmuh chuan ka mang ang leh zual. Zan ria party a kal, hmeichhe kawp leh ruih bak tih tur a nei lo. Ka pa, khawngaihin kan nupa hian thawk lakna hun min siam ve tawh rawh u. A tawng tawp lam phei chu a chuai raih a. A chauh hmelin a thil ngen chu tih tak tak zia a lang bawk. A nu damlo enkawl turin Delhi-ah a let dawn. Damlo enkawl leh a nupui nena an inkar siam tha tura kal chhung chuan Emma hian Sandra awmpui rawh se. Phun nawi tawh suh u. Ka pu in thu pe aw taka tih chuan a reh ta tlawk tlawk a. Thil ei ho hmain hetianga inhauhna hi thleng ziah a, hlim tlang taka chaw ei ho kan nei ngai lo. A thawmhnaw ka han siam ang, tiin ka nu chu a tlan chhia a, kan boruak i pik tak chu a zo lo a ni. Kei chuan kalsawn ka tum lo, ka pasalin ka thlavang a hauh vangin inhauhna a thleng a, sawi ngam nei ve lo mah ila a bula lo awm ve ka duh. In fanu hi in hmangaih miah lo, hmangaih ula chuan hetiang hian midang kut a indah miah lo vang. Baby khan la let leh tura rawn dai ring em ni? Baby-in a hnutchhiah tawh hnu a duh tawh ngai lo. Matthew chu ngawi tawh se ka duh. Mason hian ka pu leh ka pa rilru a hneh zawk dawn tho tho. Sawi buai mah se Sandra hi kan kutah awm tho tho dawn. Ka hna tang pawn ka bang dawn tho tho. Pi Sangi bulah awm sela, Emma hian a hna chawlhsan suh se. Matthew-a'n a tih chuan, Hospital-a thuneitu zingah kan la tel ve tih hria ang che. Tiin an la hnial tho va, a hriat phak tur lekin ngawi tawh turin ka hrilh a, min huat laia thinrim thin lai ai khan tunah hian a hlawm daih zawk. A hmachhawntu ho hian an hlau lo mai mai zawk. Ka nu chu suitcase leh bag lian tak kengin a lo chhuk a, kan nupa a min hrethiamtu awm chhunin tih thei a nei lo lutuk hi a pawi a nih hi. Kan thutna bulah a rawn nghat a, thun loh ka la nei teuh a, Ni dangah Matthew hian rawn lam leh mai rawh se, a ti sep a, ani pawh a ngui nghiai mai. Matthew lo chu thil dang sawiin an titi chhunzawm a, thil pawh kan ei tlai. Ka rin lawk ang ngeiin kan ei tui lo tlang a, Matthew phei chu ei lo ang vel a ni. A mawiah rei lo te a thu ve a. A inthiar fihlim leh vat. Kan ei zawh hnuah Matthew bawkin haw a rawt vat a. Midang ngaichang miah loin Sandra bungrua kengin a chhuak nul nul a. Ka nuin a um zui dawr dawr bawk. Sandra chu ka pu leh ka pa chuan an mang tha a. Ka pa zawk chuan thupha a chawi leh a. Hna chungchang erawh a sawi lang lo. Mason chuan a fanu thlahna thu sawi a nei lo. A kal bo thut tur thu hi a sawi lawk lo a. Matthew ngei pawn a hre lawk miah lo a nih kha. Hetiang a lo nih vang a nih hi vawiinah hna thawk miah lo a awm. Debbie kha engvanga fawp nge nih ka hre lo a, Debbie lungngaih chhan pawh ka hre chuang lo. Rin dan ngaihtuah kual mai bak sawi fak tur ka nei miah lo. Pawna kan chhuah veleh ka nuin Mason a kal bo chuan Matthew tan hospital neihna hun tha a nia. Chuvang chuan i pa hi ring ula, a thu awih phawt rawh u, min lo ti a. Ani pawn Sandra chu fawpin a mang tha a. A bungrua te chu car an hlan luh hnuah kei pawh Sandra pawmin ka thu lut a. Ka nu a la ding reng a, min lainat hmel khawp mai. Ka nu, min rawn tlawh zeuh zeuh dawn ni aw. Awle, in ei duang apiang ka rawn keng thin ang, in enkawl uluk rawh aw, tiin min thlah liam a. Hetiang chhungkua ai mo hi pawi ka tihpui khawp mai che. Ka pasal lam ka hawi a, a lo la inseh ruh nasa viau. Chhungkaw hausa tlakchham nei lo, hlimna leh hmangaihna tlachham tak si. Naupang than len nan a duhawm hlawl loh. Sandra kan bula awm tur hi tha zawk turah ngai ang, tih pahin Sandra samah ka chul a. Naupang harh vang tak si an inhauh vak hnu kha chuan ka mal chung atangin a chhuk duh miah lo va, kan kal dawna a pa ngen miah lo te kha thil mak tak a ni. Hospital dang ai thawh duh chuan ka ngaihtuah pui ang che. A ngai lo, nu leh pa thu hi zawm phawt ila, rilru kan neih ran a ngai thung ang, tiin ka fuih a. Tumah hi rintlak an awm lo. Kan tum aia hmain fa kan nei a nih hi, ka tih laiin, Kan fa nih loh kha, a lo ti bung nghut a, ka ngei zawng tak. A nu leh pa ten an kalsan a, keini lo nu leh pa nei rih chuang lo. Mason-i huatna kha fanu lakah hian hrithla miah suh. Chutiang mi ka ni lo, Sandra ka huat loh zia hria. A nia hnu, kan awmpui chhung chu i fanu angin en hle hle la nih chu, ka ti ve hmak a, inhauh vak hian awmzia nei tam lo. Ka tihhrehawm thinna chei tuar chhuak zo chiah a, tunah kan chhungkua vang bawkin i hnai chawlhsan a ngai leh a, kan inneihna hian i hlimna zawng zawng a laksak che nih ber hi, a ti ve duah mai. Ka lakah a inthlahrung tih a hriat reng. Sandra hmangaih tho si, ka mitmei a veng bawk si vel a nih duh hmel. Matthew hi a rilru chhe miah lo ka tih tawh kha. Ka pasalin hahdamna min pe tawh a, thil dang chu ka tuar ve mai ang chu. Ka lawm e. Eng berah Engkimah ka nui hak a, Sandra nui ri in a chhunzawm a, engvanga lo nui ve nge a nih ka hre lo. Ka nui ri chuan a ti thlamuang ve ni mahna. Forced Marriage, Bung 15na, Ziaktu, Angel Pops. Mason-a nu chu dam lo tak tak a mi? Ka hre chhuak leh thut. Mason phei kha chuan a thi tawh tiin min hrilh tak. Ka hre lo. A dam lo lo ang. Ngaihsak suh. Kha i fanu lei pasal chauh hi ngaihtuah rawh, a ti fiam thu a. Ka tum ai hmain chhungkua ka din dawn a nih hi, a ti ve leh ta tho. Hmangaihna lo chu kan chhungkaw chunga thuneitu an awm tur a ni lo. A thusawi tawh hnu ka lo sawi chhawn ve leh chuan a nui chhuak hawk. Tih luihna hmanga ka thil neih tawh ka neih hlen duhawm chhun i ni, a ti sup a. Kan in kan thlen dawn meuh chuan kan boruak a zangkhai tawh khawp mai. Sandra ka fawp zeuh a. I nau lo piang tur ang chiah hian kan nupa kar hlimna thlentu ni mawlh ang che, ka ti rilru pah bawk. Mason a awm tawh dawn lo a, kan chhungkua hi hlimna in min hmuak ve tawh hram rawh se. February thla a ni leh tawh a, khua la vawt vin tak mai. Sandra kum litlinna pawh kan chhungkua leh a pi sawmin kan lawm zo chiah a ni. Ka pum a lian tawh hle a, nau ka nei har tawh lo ang. Pum puar lian deuh chunga kawr lum hak ve ngai tho thin bawk nen ka chhe thei viauin ka ring. A vawh zual changin a lum tha tha ka lo duh ve bawk a, min ti lian leh zual. Matthew pawn cher min ti tawh bik lo. Hna kha ka bansan ngei a, thawk leh dawn pawh ni ila a ngaiah chuan ka hreh. Debbie ngai viau thin mah ila, Irene hi ka ngaihtuah ringawt pawn ka awm a ti nuam lo a, thawh ho leh inhmuh leh reng kha ka peih tawh lo. Mason pawn thawm a rawn nei tawh miah lo va, Baby erawh chuan Sandra a rawn be reng thin. A fanu chu rawn ngaihtuah ve a, rawn lam a tum thu erawh a sawi ri ngai lo. A rawn be tawp a, Sandra lah hian a nu leh pa te lam ngai miah lo bawk a, kan bulah hian a thlamuang em em a ni tawp. Matthew-a hnathawk a lo la haw lo va, Sandra nen hian nitin kawt laiah a lo haw hun kan nghak thin, thlasik a ni chung pawh hian kan la bansan chuang lo. Kawt zawla thutna tur kan siamah thuin Sandra infiam lai ka thlir a, thli thaw chu nasa vak lo mah se boruak a ti vawt zual pha tho. Kawr lum chunga ka puan lum bah chu ka ṭham khawm a, Sandra lah chu vawt hre ve lo ang maiin a tlan kual zak zak reng bawk a. Hnathawk lo a hetiang a awm tawp chu khawhar thlak chang a tam khawp mai. Sandra hian min ti hlim zawk a. An rawn lak hunah chuan ka khua har viau ang. Sandra, lo kal tawh rawh, i bal vek ang. Tia ka koh chuan hnial miah loin ka thutna lamah a rawn tlan phei a. A hmel hlim sar leh a rawn tlan pelh tak pangpar mawi tak tak te chu a inrem khawp mai. Ka awmna a rawn thlen dawnah ama ke bawk palin a tlu bawk thlawp a, a tap uar kher lehnghal. I lo thlen teuh tawh nen a va pawi ve, tih pahin ka kai tho a. Ka pawm zui zat bawk. Matthew kan la nghah miau vangin pawnah ka thut pui a, naute pawm a pawmin a ke leh kut vel te ka en kual a, grass chunga tlu a ni bawk a, hliam a nei hran lo. Ka puan sin laiin ka tuam hlun a, a la tap hluam hluam leh nghal. Khatiang kha kei pawhin ka haw lutuk alawm, ka tlu ziah a, a na thei si, ka tih chuan min en ha a. Mahse kei chu ka tap ngai lo. Ka ṭah chuan ka chak loh vang a ni dawn sia. Ka thusawi chu a hrethiam kil kel lo maithei. A ṭap a bang ringawt pawh hi lawmna tham a tling. Ka tluk pawn a hma aia chak zawkin ka tho leh ṭhin. Ka tih laia hrilhhai hmel ka hmuh chuan ka nui hak a. I nau tur hi hmu chak tawh em? Tiin ka zawt ta ringawt a. Phur takin a bu nghat nghat a. A hma lawka thil thleng kha theihnghilhin a nui leh sen sen tawh. Motor thawm kan hriat chuan gate kan en nghal a, Sandra pawn ka khuhna atanga inhai hawngin a rawn bih ve tawk tawk a, car a rawn tlan lut a, Matthew ngei a ni, kan nghak chhuak leh ta nih hi. Sandra chu lo che ve sawk sawkin ka mal chung atangin a chhuk a, Matthew a lo kal a, a rawn pawm hun a nghak thin. Apa, a ti tuar a, Matthew chu rawn dak chhuakin a ban a vai a, Hetianga koh hian a tirah chuan a lawm lo hle a nih kha. Hun a rei a, ngai a nei ve mai bawk a. A rawn chhuk a, amah chiah hmuh kan lo inbeisei laiin Irene-i pawh tel. Lo hmu hma turin ka lo en chiang tawk lo a ni. Ni dang ang bawkin ka en liam puat a. Irene-i kan mikhual dawn tih ka lo hre lo a ni. Ni dangah chuan Sandra pawm hmain min kuahin min be hmasa phawt thin a, tun tum chu min ngaihsak hauh lo. Sandra pawm a, inpanna step a zawh chhoh pui a, an hnungah Irene-i nen kan zui. A awm dan chu ka ngei ru riau. Irene-i awm ve vangah ka ngai hmiah a, a dik ngei bawk ang. Matthew, inchhung chu ka cheitir ang che khan i lo la dal aw? Irene chuan a ti lut a, a vawi khat hmuhna ni awm hrimin a hawi kual ruai bawk. Thlak danglam kan duh a, naute neih zawh lama aniang, tiin keima'n ka lo chhang. Kan inneih hlima Matthew a ruiin inchhung a suasam chiam khan tam tak chu kan thlak ngei a, thlak lo a la tam mah zawk. Irene-i duh angin an lo siam tih tunah ka hre chiah. Ka han inthlak ange, lo inkawm ru, a ti daih leh nghal. Sandra a hruai a, Irene-i nen kan inpawh nana min kalsan a nih chuan a ti sual khawp ang. Hetiang mi hi ka kawm nel theih ka ring lo. Min ngaina lo a, kei pawn ka ngaina lo. Ka pasal nena kan inthen a duh a, Ka inthen ka tum lo thung. Kan danglamna zawng zawng dah dun hian suihzawm luih chi kan ni lo tih chu hriat mai. Inhlat takah kan thu a, min biak hma chu biak ka tum bik lo. Inchhung a la enkual nasa, ka hmu ru reng. Thlak danglam duh suh. Ka duangin ka thlak leh vat dawn tho va, buaina a tam mai mai, a tih chuan a thutna lamah ka hawi phei vat a, zam lo zetin min lo en ran. Mi pasal mai mai tan chuan i uiawm lutuk, i mawina te kha tlangval hnenah pe zawk rawh, Matthew chu pa tak tak a ni tep tawh, ka tih chuan min tham lo zetin a nui a, a bawp khawkherin inchhung hmun tinah a mit a len kual a, kan inchhung chei dan a lo ngaih pawimawh ve vak na chhan tur a awm lo. Ka duh zawng chu neih ngei ka tum thin. Harsa chung chung pawhin ka beidawn san ngai lo. Matthew phei chu thil dang zawng zawng ai neih let awlsam tur a ni leh nghal, a ti a. Hna ka bansan hnua Irene-i ka hmuh leh na hmasa ber a ni. A tih ziah danin tunah pawh hian min ti thinrim leh pek khawp mai. Tuma'n min chim buai lo a, an rawn tel ve loh hian ka hlim daih zawk. Irene-i ka hmu piang hian hmeichhe nasa tak an awm ve a ni tih ka hre chhuak leh thin. Mi pasal i duh tlat mai hi mak ngawt mai, ka tih chuan ka duh lai takin tih luihna hmangin mi dang daih pasala tan phah zawk a nih kha. Matthew leh kei hian nangmah vang hian kan tuar nasa asin, a ti zuai raih a. Min vin lo chu mak ka ti zawk. Matthew a hlau ve pawh ni maithei. Ka pasal lakah hian a tha thei ang ber a lan a la duh tlat a, a vin ngam lo aniang. Ka duh reng vang a nei ka ni bik lo. Mahse, ka pasal leh naute pa nih tak hnu hian hmangaihna a piang chawp mai. I duh zawng chu i nei thin. I duh ber ka pasal hi nei let leh nih pawn nang chuan i duh zawng i nei anga. Naute in pa nei lo thung ang. I hlim tho ang em? Tia ka zawh chuan nuih pahin a lu a lo bu nghat a, amah chiah a inngaihtuah thin a ni tih kha ka lo theihnghilh leh tawh a ni. Nu hmangaihna a dawng dawn tho va, ka hrilh lawk che kha, a rei anga i inchhir telh telh ang ka tih kha, a tih chuan sawi mai tur ka hre tawh lo. Chu chu hria in a hawi sang leh zual bawk. Hetianga a awm ngam a, min vo ngam a nih chuan tih hre nei miah lovang. Matthew leh Sandra an rawn lan ve leh. Sandra hi ka la riahpui ve duh. Ka ngai ve thei em a. Chu bakah, in inah hian ka duh hun hunah ka kal ve thei bawk si lo a. Ti nem duai chungin Matthew a melh a. Matthew chuan min rawn en zawk a, ka hawi sawn ve hmak. A duhna te chuan ka phalna la ngai hleinem. Irene-i pawh rawn hruai haw hi. A nu leh pa ten an hruai kual nasa tawh a. A nu in inpui lama dah a, Mason-a awm loh hnuah kan la leh a, hmun dang riah chhuah tir ka rem ti tawh lo. Matthew chuan a lo ti hlauh a, hawi tauhsan mah ila, rang lutukin ka pasal chu ka en leh nghal. Ka awm dan a hmuh chuan a nui suk a, Irene-i la awm avangin ka nui ve duh chuang lo. Baby khan ka enkawl ve a phal tho a, ka buai vangin ka ngaihven hma thei lo a, bakah ka sawi tawh ang khan in inah hian ka kal reng thei lo a, a ti leh tho. Irene-i luhlul zia hi ka hre ve telh telh tawh. Tlawm zawk a ṭan a hre em em bawk. I hmuh duh chuan ema kha bia la, kei aiin Sandra buaipui zawk a, Sandra chungah thu a nei daih zawk. Ema khan a phal te chuan i hmuh duh hun hunah kan inai kal mai dawn nia, a ti ta a. Irene-i thinrim hmel chu Sandra pawhin a hmuh thiam ve ka ring. Matthew chu awm lo se min sawi sa hrep lo ang tih pawh a sawi theih loh. Buaina nei lo a kan chhungkua kan awmna a rei tawh lutuk a, buaina kan tawh leh ka hlau ngawih ngawih tawh. Baby ka biang a, ka duh chang riahpui ve phal chuan min hnial thei lo ang, a ti ram hmak a, thu min pe ang mah zawk. Ka ngaihdan a ni bik lo, ka ngawi thei tawh bik lo chuan. Baby biak khan awmzia nei lo. A nu a ni ngei a, mahse a enkawltu chu keimahni kan ni. Sandra kan ti thlabar ngun tawh lutuk. Tunah hian a hlim a, a naupan hun chhung hi hetiang a hlim leh thlamuang hian hman tir rawh u, ka ti ta duh a. Sandra awm ve vangin ka vin lo mai mai. Puitling ho vang hian Sandra khawngaihthlak rei tawh em mai. Tuman an awmpui duh lova, kan nupa kut an dah a. An hnawl tawh hnu a nih vang hian an duh duh an rawn tih ka phal bik lo a ni. Thinrim taka din zawt pahin, Matthew, inbiang! a ti hrawk a, Matthew leh Sandra ngei pawh an hawi phawk khawp mai. I sawi tur chu hetah. A falin chang takin a lo tih khalh leh a. Matthew chuan a lo hnial leh ka rin laiin Sandra kuahna thlahin chhuatah a dintir a. I nu bulah va kal lawk rawh, a ti zui a. Sandra rawn kal ve leh a ding a, min melh eih loin lehkha chhiarna pindan lam a pan nul nul. Irene pawn a zui nghal zat a, ka thinrim ṭun mai. Nu, a sual tiraw? tia Sandra in min zawh chuan a sual ka tih ve zia hrilh hrep mai ka duh a. Mahse, nungchang zir chho mek a nih vangin, Sual lo e, thil pawimawh sawi tur a nei nih kha, ka ti daih thung. Midangte sualna lai hmuh hmaih tur leh an thatna chauh hmuh tum turin ka nuin min hrilh thin a. Nau neih lam ka hnaih thleng pawh a ka pasal beisei lui tlat tu hi a thatna lai chauh ka hmu thei lo. Midangte sual kan tih hmain keini pawh kan in en let ve a tha tih thlengin ka hria. Mahse, Ka duh vang reng a Matthew hi chhuhsak ka ni lo tih hi ka inhnem ve leh na ni. Ka ril a ṭam e, tih pa Sandra in a pum a chul kual lai ka hmuh chuan ka harh chhuak ve chiah. Keini tan pawh thil ei lo a hun tawh lo. Ka lo theihnghilh a, lo kal rawh, thil ei ang, ka ti a. Apa, a tih chuan. A duh hun a ei ve mai rawh se. Thla tam tak liam hnuah a vawi khat nan thil kan ei rual lo leh dawn a nih hi. Kan ei rual than vangin Sandra pawn a hrethiam lo deuh a, Irene vang bawk a ni leh tawh leh nghal. Choka ah ka luhpui a, thutthleng ka pawh chhuah sak hnuah amahin a thu a, a bula ka thut ve laiin pi Sangin a thil siam ho a rawn chhawp a. Inleng an awm sia ka ko duh lo cheu a nih kha. Irene khan a ei ve dawn em? A lo ti a. Ka hre lo. An inbiak zawh hun ei lo zawt dawn nia. Ka ti hmuk a. A thil ei tan hmain Sandra tawngtaina ka chhampui a. A tawng fiah lo zual lai chuan ka nuihpui nasa hle thin. Biakinah te kan kal dun thin a. Matthew erawh chuan inkhawm pawl a ngaihsak lo. Hospital chawi kan zel hi a thil tum a nia. Kar tluanin hna a thawk a, chawlhni ah chuan biakin kan kal hlanin a lo hahchawl thin. A awm dan chu duh lo viau mah ila ka sawisel lo. Irene-i chu ei ve ngem aw? Pi Sangi chuan a la ti reng a. Pi Sangi hi a duat em a, min ngainat chen zetin Irene-i pawh hi ngaina ang. Matthew nen thil pawimawh an la sawi a, an thawm i hriat vel ei zawt dawn nia, ka ti a. An naupan lai pawn chaw ei thulh thak hian an infiam ziah. He mite hi chun buaithlak a ni, a tih chuan ka chhang peih lo va, ka ngaithla zawm peih lo bawk. Ka ei sawk sawk a, Sandra kham rualin ka kham ve. Pi Sangi chet pawh nghak loin Sandra chu keiman ka sil a, Ngaihthat lohna nei lem lovin Pi Sangi chuan a ti fel zui mawlh mawlh a. Kan insilfai zawhah Sandra kaiin pindan lam ka panpui daih. Irene-i min el sen lai vel ka hmu peih tawh lo. Chaw ei kham chiah kan nih vangin room a kan luh hnuah pawh Sandra chu muttir nghal lovin sofa-ah thutpuiin TV ka enpui a. A duhzawng en tur a awm hlauh bawk a. An inhlei lo khawp mai. Room danga mut ngam tlat lo avangin kan bulah kan mut tir a, khum hranah a mu ngam lo hrim hrim zawk. A mut ve pawn zan laiah a tap ngei ngei. Min si chet a mut hian a thlamuang ni berin ka hria. Ka mal chungah a lu dahin sofa ah chuan TV en chungin a mu ar ar a. Rei lo teah a muhil leh vat tho vang. Ka rin aiin Matthew a rawn let thar a. Irene-i khan car a rawn keng ve miah lo va, a thlah leh te te phawt ka ring. Sandra chu khumah sawn chuang loin a thawmhnaw ka thlak a. A men lai khan a nachang ka lo hre lo va, a mut hnu hi chuan a harsa leh zual. Nau neih kan hnaih tawh vangin ka duh angin ka che zung zung thei tawh lo bawk nen, ka ning tawh lutuk hi neih thuai thuai ka duh tawh zawk. A muhil der a ni maw? Ka phu zawk a, ka insiam tha leh vat. A rawn lut thut chu mak ti awm pawn ka awm duh lo. Muthilh lo hun tawh loh hi ka ti bung hmuk. Sandra thawmhnaw hak hnu suk tur zinga ka dah tur chu min lo laksakin amah zawkin bathroom bula bawm kan dah ah chuan a va khung a. Thil ei turin min lo nghak dawn emaw ka ti a. In tawm bo hun tur pawh hre loin kan lo pawng pawh nghah thei hleinem che. Sandra ril a ṭam a, thil ei hun te chu hre zawk ta che. Tih khar khar pahin ka melh hrawk a, ka beisei loh lutuka nui hmel ka hmuh te chuan min ti thinrim. Tu pawh an ni vek ang. Pasal te beisei rengtu leh neih let tum ṭang ṭang chuan huain an thik ve tho vang. Min nuih zat em ni? Min bum nasa lutuk a i nuih ka ti za zo tawh anih dawn hi, tih pahin Sandra lamah ka thu a, min nuih sawhin ka hre tlat alawm. Sandra hi kan sawn daih ange aw, i thutna palh ang, tia Sandra pawm lai te pawh chuan min en zawk a, a nui leh thin a, Irene a zui vang a lo ngei sa tawh nen, tuna ka awm dan anga awm ve tawh chuan min hrethiam khawp ang. Sandra riahpui tih ang reng vel kha ruk deuhin in sawi zawm em ni? Tiin Sandra mut that tir lai chuan ka lo zawt a, Sandra chungchangah chuan i thu ber ka tih tawh kha. Puan a sin lum tir hnua ka bula rawn thut ve leh ka pum a khawih zui zat. A tih dan ziah a ni hrim hrim. Sandra nen hian naute hi an be vak vak thin. Nang tal hi chuan engkimah min ring rawh, midang thusawi ngaithla ve suh, a tih chuan Irene-i khan midang thusawi awiin a ringhlel che tihna mi? ka ti leh hram a. A thaw hrawk a, a ning tawh a ni. Irene-i hi ka thian bak a ni tawh lo, a ti nghut a. Neih che la tum tho alawm, i rawn hruai haw chhan pawh kha ka hre lo va. Irene-i nen hi chuan kan inmil ve thei ngai dawn lo tih pawi hriat ka ring, ka ti hmak hmak a. Ka darah a ban dah kualin kan lu pawh a insi chial a, kan inthut hnaih leh mah mah tawh. Sandra hmuh lawk a duh a, rawn hmuh zel a tum ta em? Aw, a hmuh ringawt chu phalsak rawh. Baby nen hian an inkawm nasa ve thin a, thiante fanu chu ngai ve ang. A ngaih tak tak te chuan khang thlaliam ta chhung zawng zawng te pawh khan awm lo ang hmiah khan tawm bo tlat lo sela. Tiin ka hnial leh ṭal a, Sandra kan lak tak dan chu sawi leh pawh ngai tawh lo, tuma duh loh nei ang mai kan ni. A hmuh zeuh zeuh ringawt chu pawi lo ang, riah chhuah pui lo sela, a ti leh a, ka sawi tawh kha. A duh zawngah chuan ka ngaihdan hi ngai pawimawh tawh lo. I thu ber min ti chung pawn a thua min kal tir a tum leh tho hi. Kan inah lo kal reng te hi ka duh lo. Incheina thlengin a kawk kual ngam a. Irene hi kan thik deuh a ni tiraw? A nui hawk a, kei erawh ka tum nasa viau thung. A chhe lo alawm, a hmeltha a, a pian a nalhin doctor a ni bawk a, ka tih laiin i nalh daih zawk, a ti sup a. Ka awih lo nasa mai. Ka nalh loh hi ka pum a puar lung a, ka len lurh tawh hi ka ti nang nang a, ka in en ringawt pawn lungawi har tih chang ka nei tawh. Pawn lam lan dan mai mai ah buai suh, i chhungril ka hre chiang a, ka hmangaih chhan che pawh ni. Ngaihdam theih loh tura ka rin ngaihdam i ngah tawh, i chhungril hi sexy. A ti uang a, duh lo viau mah ila ka insum thei tawh lo, ka nui ve leh vak tawh. A thil sawi fiah thiam ve dan te hi a mak bik a nia. Irene-i nen chuan min kalh khum dun reng mah se ka phatsan lo ang che, ka thlah phal tawh lo che, ka thei tawh lo bawk a, a ti leh a, ka lawm leh tan der tawh. Puah keh mai hlauhawm khawp khan ka thinrim a, tunah lah ka hlim leh veng veng tawh a, ka mak ve ngawt mai. Hetianga um zui reng che chuan thil tha lo deuh pawh thleng thei asin. Thleng lo ang, min ring rawh. Ka hmangaih zia che hria. Hospital chang thei tura beih hi ka tum tawh lo a. Enga? ka ti tuar a, a thawhrim vanga hospital a kan thil neih zawng zawng te hi kei chuan kalsan lo se ka duh. Thianghlim leh dik taka thil tih hi engtikah mah awm dawn lo. Midangte phiar ru thiam apiangin kan hospital kan lo tih ve thin hi chuan chang ang. Ka inhnuk dawk anga. Hospital dangah ka insawn ang. Kan chhungkua pawh kan zalen zawkin ka ring. A sawi zawh chuan a reh tlawk tlawk a, a duhthlanna ka zahsak rualin hospital hi nei ngei se ka duhpui. Ka duham vang leh pawisa ka duh vang a ni lo. Hospital atanga hlawkna lo lut zat pawh ka hriatpui lo. Mahse, a thawh rim tawhna zawng zawng te kha fate chauhin a zar zo se ka duh. Hnathawh aia nawm chen ngai pawimawh zawk te hian ka pasal thawh rimna zar an zo tur hi ka duh lo. Inhnuh dawi duh ngai miah si lo a, thil duhawm lo thleng a awm em ni? Aih, lo hlauthawng suh. Inchuh buai reng kan invang a nih hi. Dik taka in elin na tha ber inchang dawn ila chuan ka la chuh ve ang a. Tunah chuan doctor thiam leh thawkrim nih hian awmzia nei tawh lo. Pawisa hian engkim a ti thei. Pawisa tam tak hian mi thenkhat chhia leh tha hriatna tih bo sak vek thei a. Dikna tel lohna chu ding chang rei ngai lo. Hospital hi a tluk chhiat hma chhuahsan ka duh. A ti duah a, ka la pawm thei lo fo chuan a tluk chhiat loh nan bei let ta che, ka ti leh a. Hna ka kal ngai lo avangin chanchin ka hre lo hle. Keimah chiah chuan ka hneh dawn lo. Kan hospital hi chang dawn lo mah ila, doctor ka la ni tho a. Nang leh ka fate chu in rethei lo vang. Kan chhungkaw him zawk nan ka chhuahsan a tha. In hnenah hun ka hmang tam ve thei tawh deuh bawk anga, tiin a eng lam zawng a thlir a tum a. Amah pawh hnual ve a ni tih a awm dan leh a awki ah ka hre vek tho. Naupan lai atanga rilru a lian ber thin an hospital chang thei tur zing atanga inhnuh dawh chu harsa ve ngawt ang. I duh ang chuan ti rawh. I thutlukna siam ang apiang sawisel loin ka thlawp zawk ang che, ka ti ve thei ta a. Pawi ka tih rukna erawh a reh thei chuang lo. Thingtlanga awm i chak em? tih te min zawt a, a mumal hlawl lo. Thingtlanga awm chu chakna chhan i nei em ni? Tlanbo san duh te i nei em ni? Hetianga mu ka kan titi dun lohna pawh rei ta. Kan chhungkua a chim buai tu awm lo a bul tan that ka duh. I duh loh chuan ka ti lui lo ang che. Sandra hi ka fanu ang maiin ka ngai tawh a, ka fate hian kan chhungkaw buaina ang hi hre ve lo se ka duh. A ti leh a, buaina tawk a nih ka ring nghet hmiah tawh. Debbie ka bia ang tiin thutlukna ka siam a. Mu phawt ila, naktukah kan sawi tha dawn nia. Khawi hmunah pawm ila, ka pu hian a duh chuan min tibuai reng dawn tho. Tibuai lo ang, ka fate nen inzawmna neih tir ka duh lo. An zahna mai mai tur a ni. Kan sawi tha dawn nia, ka ti nawn leh. A kalsawn dawnah ka hmuiah a fawp zeuh a, a mitmeng a dul lap a, a chauh hmel viau tawh. Khum lama pan laiin intihfai tum angin bathroom ah ka lut a, Debbie ka be ta daih. Emma, i va ngaihawm ve? A aw zangkhai leh vah tawh a, Mason nena ka hmuh dun ka sawifiahna ka hre dawn ta lo a nih hi. Debbie, hospital lamah buaina a awm em? Matthew hian buaina a tawk em? Ka zawt tlang nghal rawt a, thil dang sawina hun ka nei lo. A hrilh lo che em ni? Nang pawn WhatsApp vel atangin i hre ve lo em ni? A rawn tih chuan ka thin a phu nghal dawt dawt. Hre miah lo, ka ti a. Hei vang hi lawm hawi zau ve rawh ka tih thin. Awm mawl tawp suh. Matthew chu hmingchhiat em kha. Engtin maw? Ka ti hluai a, tawng rin ka hlau ve tho bawk nen min thawng khawp mai. Damlo pakhat a ngaihsak duh lo a, a thi zui bawk a an tia. WhatsApp leh Facebook ah chuan a tawngtu ni a insawi thusawi chhiar tur a tam ang. Kei chuan ka awih vak lo va, ka khawngaih tak tak a ni. Ka mit sul a, ka lum pup pup a, ka awm dan chiah pawh ka sawi thiam lo. Min va hrilh har ve. Engmah thleng lo ang mai nasin kan bula a awm, ka tih chuan Nimin a thleng chiah nia, bak ai hriat daih tawh ka ring a, in buai awm sia ka tia rawn tih buai cheu ka duh lo a, a ti a. Ka hre lo reng reng, thil mak deuh deuh a sawi a, ka ngaihṭha loin ka rawn bia che, ka ti ve a. Anih chu, Lo hnem char char rawh. Doctor thenkhat hi a lam tang an awm a, a thih laia nurse duty te pawn a ngaihsak reng tih an sawi. Thuleng vel a tam mai. Pathian a innghat tawp ro, a rawn ti a. Kan bulah chuan a nui a, hlim awm takin a awm ve reng si. Debbie, kan inbe leh dawn nia, tiin phone ka dah a. Ka van khawngaih em? Hetiang a lo nih vang a nih hi thingtlang lama tawmbo daih a lo duh ni. Ka mut ve ve leh min lo kuah a, min hrilh hma chuan sawi chhuah ka tum lo. Ka hriat chhuah nawn tir leh mai mai dawnin ka hria. Thingtlanga awm i duh chuan kan awm dawn nia, keipawn khawpui hi ka ning, ka ti sep a. A lamah ka tang tlat dawn tih hria se ka duh. Matthew, nun thar i tan rualin i nunah Pathian la lut tel rawh aw. Pathian tel lo chuan nun hian awmzia nei lo, tiin ka fuih a. Min la chhang chuang lo mah se a inngaihtuah nasat ve tho ka ring. A hlawhtling thin ngei a, biakinah a kal ngai lo va, a tawngtai ngai lo. Hlawhtlinna kha thawhrim vang a nia a inngai a, a chunga thuneitu chu Pathian tho a ni. Mihring siam that nan hian khaw dur a ngai a, ama hriat theih hun Pathianin a siam sak a ni ngei ang. Pathian a belh tlat tawh chuan thu dik a lang chhuak ngei bawk ang. Pathian hian kan rin phak bakin thil a ti thei a, tawngtai ngat ngat chunga lo nghah hi kan tih tur a ni. Ka hnenah awm tlat la engkim ka hmachhawn thei ang. Ka kalsan lo ang che. Ka hmangaih che, Emma. Nang pawh ka hmangaih che, tiin ka lo chhang vat a. Ka kal dawn a ni aw. Awle. I kal tawpna ber tur a ni tawh a, tha deuhin aw, tih pahin ka kuah thuak a. Ka pu te ho hnenah chanchin a la hrilh lo na a, vawiin bak hi hospital a kal leh tum tawh lo. Inpuiah ka kal kawi dawn a, kalpui ngai ngem ka lo ti vat a, inpui lama kal dawn hi chuan ka ngaihtuah thin. Aih, Sandra tel a ngai leh dawn a, boruak tha lo lam hi hre fo lo se ka duh. Inah hian min lo nghak ula, min ngaihtuah suh u. A nui te chu ti lui a ang tawh. A nui lui mai mai a nih ka ring. Inpui a kal hi kan huphurh em em zel a. Vawiin atangin hospital a kal tawh lo a tum bawk a, hlim taka han nuihna chhan tur a nei lo em a ni. Ka lo tawngtai pui ang che, ka ti ta ngawt a. Ka darah a kuah a, room atanga kan chhuah laiin Ka mamawh lai ber a ni ngei ang, a ti ve sup a. Mang an tawpah hi chuan Pathianah bawk kan tlu lut leh thin a nih hi. I dikna hi hai lan vei tum lo em ni? ka tih chuan ka tum nasat poh leh ka buai zual zawk ang. Thu dik chu amahin rawn lang rawh se. Hetiang hi chu hlimchhawnah an sawi sup sup a, thinrimin an ang bawrh bawrh a. A reh leh vat duh. Hai lan i tum loh chuan thu dik a lan chhuah hmain a reh ngei ang. Kan hospital chhuahsan hi ka duh ber a ni rih. Kawt kai kan thlen tak avangin ka lo haw har lovang, a ti zui zat a. A liam thlengin ka thlir zui a. A fel ve tehlul nen hotu leh buaina hnuh luh tumtu a nei reng hi hahthlak khawp mai. Kan inneih hma kan thawh ho lai khan ka lo hre chiang ngai lova. A nun hi nuam taka hmang turah ka lo ngai thin. A nun buai chuar zia ka lo hre ngai miah lo.